Ka thlang che, bung ngana. I thianpa khan enge duh ang? Nu Sawmtei chuan a rawn ti lang lang a. A awlsam ber, choka ah kalin thingpui sen hang ka laksak a, a la be zo lo ni ngei ang. Thingpui keng chungin ka pan a, kawngka ka hawng chiah chu a tawng thawm avangin ka ding dat a. Kha thlalak kha a hmu ngei tih chian ang che. Min hnungchhawn zawnga din avangin min hmu hauh lovang. Ka let leh a, a thutna bulah chuan thingpui chu ka dah ta ringawt a. Thlalak chungchang a sawi a, ka beng a verh lo thei lo. Kha thlalak, keimah pawhin a ka buaipui em em kha ni ngei ang. Tui nge hmu se tih le? Ka hriat chhuah ngei ngei a ngai. Ka rei em? Ka tih chuan aih tih pahin a lo nui a, thingpui chu ka pe a. I hria maw? Naupangte hian an hlau thin lo che maw? Min ngaina lutuk ka ner khum nang a, rei a thu zui ta lo. Ka khum ka thlen rual rualin ka chat thla nghal der a ni ber e. College ka kal regular leh thei ta deuh a, final semester a nih tawh avangin ka zawng zawngin ka bei ti la dik ber ang. First class ah tal ka pass a ngai. Rose, kan in bulah ka hmu thut a, mak ka ti kher mai. Eh, Sidam maw, ngatinge i lo len tawh ngai loh, kan ngai teh che nia. Hruai i lo leng tho a tih ka chak a, englo. Mama nen in inhau tiraw? A awm dan a danglam vek alawm. Enga? Es, hrilh tur che tam lutuk i hman hunah inhmu ila a tih chuan teh reng mai. Chuan i u chu dam em? ka ti a, dam tha ang a ti ringawt a. Enge awmzia? ka tih chuan heta awm hleinem a ti zui ve mai a. Khaw enge awm? ka ti vat a, Texas ah. Mak ka ti lutuk ringawt enge tih le? Es, ka lo biang che. Midangin an rawn koh tak avangin hmanhmawh zetin ka kal nghal a. Ka pindanah ka lut a, a hma zawng ai lunglenna chuan min tuam a. A hma kha chuan hetah Aizawl ah hian a awm ve nia ka ngai a. Ka chhuah chang pawhin ka zawng ru deuh thin kha ania, tunah kan awmna inhlat lutuk ka hriat chuan ka ngai thar ngawih ngawih ni berin ka hria. Khawmual hran daihah kan lo awm reng a, kan inhlat tawh tak zet a ni. MS-a chanchin i hria em? Nanui chuan phawk fe hian min en a. Ni e, MS-a chanchin sawi tawh lo tura kan intiam hnuin ka sawi leh hmasa ber tlat a ni. Aw, Mike-a'n min hrilh dan chuan engtin ka lo ti nghal zat a. A mak es, hetah awm lo, khawiah nge awm kha, Texas a awm. Visa buaipui nan hun a hmang tam lo lutuk kha van nei ngawt a ni. Engtikin nge kal? Christmas ni tuk chiah khan. Engati nge min hrilh lo? Ka mittui chu rawn parol kang a. Kan inhlat lutuk chu hreawm ka ti. Bakah, a kal hma ka hmu lo te kha hreawm ka ti ngawih ngawih a ni. A chanchin sawi duh si lo va, tawng leh ka tum chiah chu ka mittui a rawn baw zawi a. Lucy-in ka hnung atangin min rawn kawh vat a, Ka duh lo Lucy, min hau zawk rawh. Rilru nat hmel deuh a inawm khan min ti no mai mai. Thei leh thei lo hian ka ti chhuak a, ka pindanah mahniin ka awm a, ka na ngawih ngawih a ni. MS a hmu leh tawh lo tura ka inngai chuan min ti na a, awmngaihna ka hre meuh lo. Ka u awm tawh bawk si lo a, ka mal leh zual tak zet. E, sawi ei dawn lo mi? Nu Sawmtei chuan rawn dak pah hian a ti a, ka lu ka lo thing a. Ka ei chak lo, ka lo ti sap a. Min ngaihtuah hmel tak hian a rawn lut a, ka pang a rawn dik a. I khua sik dawnin ka hria, hlauhthawn hmel deuh hian a ti a. Ka tha lawm, ka chawl hahdam deuh nga ka tha mai ang. A chhuah hnu chuan puan ka sin tha sauh sauh a, mutthilh thuai ka duh ber. MS avanga ka tawrhna hi engtikah nge reh ang le? Kan exam dawn avangin ka theih tawpin ka zir a, engdang mah ngaihtuah ka duh lo. Ka nu pawhin engmah sawi lo a, Rinpuia lah tunlai phei chu reh em em bawk a, ka nun pawh a hlim chho leh tan ta viau. Exam kan tan a, ka thiante pahnih nena kan riah ho chang lah tam. A hma kha chuan ka hma hun atan duh engmah ka nei lo thin kha a ni a, tunah chuan mi hlawhtling tak nih ka duh a, ka tum ruh ta viau. Ka ti tha ve thawkhat pawhin ka hria. Exam zawh ni chuan kan lo tum tawh angin chaw kan ei chhuak a. Kei, Lucy, Nanui leh a bialpa Mike-a te. Mike-a leh Nanui pawh inneih thuai an tum a, ka lawmpui viau. Kei leh Lucy ve thung erawh hi chu kan single reng mai dawn nih hi. Lucy hi hmel a tha a, aa phuang chi a ni a. Ngaizawngtu neih that theih nen a lungdumtu la tawng lo nge ni? A ngaihsak miah lo thung. Zanin chu bar ah kal ve chin ang u, Nanui chuan a ti lang lang a. Enge kan ti ang? Lucy-in a lo ti. Nanui chuan a lu a kuk fawk a, Beer kan in ang, college hun kan hmang zo ve nia, chen ve ang a ti a. Aa, ka peih teh chiam lo. Karaoke ah kal zawk ang u, tah chuan beer pawh In in mai dawn nia, a hlimawm zawk daih ang, Mike-a'n a rawn tih takah chuan kan phur tlang bawk a, kan inkhalh chhuak zui leh ta nghal a. Tumah hmanhmawh lo ila zanin chauh chu Lucy chuan a ti a, nalh lo zet hian a zai bawk. Beer chu glass no tum zet maiah hian a han thli chhuak a, no khat chu ka dawm ve ran a. Ka la in ngai miah lo a, in mai la pawi pawh ka ti lo. Tlem chu ka in chhin a, a kha fek. Ka tui tih zawng a ni hauh lo. Min nui a, ka in luih theih ngang si lo vangin cold drinks an la ta ringawt a, nuam ka ti ve kher mai. MS-a nena kan tawp hnua hlim taka ka awm lehna hmasa ber a ni. Hun chelh ding thei emaw ni la, tun hun hi ka chelh ding duh ngei ang. Dar sawm dawnah in ka thleng a, ka nu leh pa ka hrilh lawk vek a, an rem tihna thlap a ni bawk a, ka tlai chhi lem lo. Inchhung ka lut a, choka ka nu leh pa chu muk zet a ti tiin coffee lo in dun a. Ka lo thleng aw, ka pa chu ka lam rawn hawiin a bu nghat a, ka pindan ka pansan nghal a, tui lumin ka intleuh zung zung a, mut veng veng ka duh. Lehkha zirin ka meng rei thei lutuk a, zanin chu ka theh eng a tam ka mu ang. Mam, engtinge hetiang mai hian min phatsan theih tiin min an khum a, min vin tuar tuar a. Tawng ka tum chu ka tawng chhuak thei miah lo a, ka mittui chu a tla zawih zawih ringawt a. Ka phatsan lo che tih ka tum a, ka awt chhuak thei lo. Ka kokia a ṭham a, min sawi nawk nawk bawk. Thlan tla vek hian ka harh hlawl a, ka mumang a lo ni. Sana ka en a, zing dar sarih ni tawh. MS-a ka mumangah ka hmu a, a van mak tak ka hmuh dan te kha. Bathroom-ah lutin ka hmai ka phih a, darthlalangah ka in en a, ka mit a bui vek. Nizan ka mumangah khan nasa takin ka tap a nih kha. Mahse, mumang mai mai a ni si. Inhnuaiah ka chhuk a, ka pa chuan pindan atangin a lo chhuak chiah a. Min hmuh ve leh, Mambawi, lo kal ve nghal teh, a lo ti thuai a. A kalna lamah chuan ka zui a, a hnathawhna pindanah kan lut a. Ka nu pawh a rawn lut zui ve nghal bawk. Ka pa chu ka en nghal ha a, ka bu nghut bawk. I pasal neih hun tur chu ka ti fel mai dawn em ni? Mak ti zet hian ka en a, ka pa hian vawi khat mah la sawi ngai lo a. Khang hun chhung zawng khan ka nu pawh a ngawi tawh a ni si a, nge ka pa hrilhfiah nan hun a lo hmang char char zawk. Ka duh lo chu ti tawh suh, i exam zawh hun kan nghak char char a, Rinpuia leh chhungte lakah pawhin thlahrun awm zo zai tawh. Ka pa ka chhan let hmain ka nuin a lo ti nghal zung zung a. Ka nei duh lo. Engvangin? Pa khawngaih takin, Ka la naupang tho a, in bula awm rih a, la inzir te ka duh a. Pasal neih nan chuan hun tam tak a la awm alawm. Tlai lo tei tih ngawt Rinpuia hian a rilru lo thlakin innei duh leh ta si lo sela engtinge ni ang ka nuin a rawn ti leh zung zung a. Anih chuan ka nei lo nga ni mai lawm. Esther, a vin mah mah. Nu, ka nei duh lo, ka nei dawn lo, engtin pawn ni se ka nei duh lo. Ka au tawn tawn hi ni ber tawh. Duh tawk rawh, ka pa in thinrim zet a rawn tih chuan ka ngawi hmak a. Mak ti zetin ka pa chu ka en bawk. Khatiang a vin khan min la be ngai miah lo. Pa, ka nei duh lo, ka ti zui leh a, an pindan chu ka chhuahsan nghal a. Nun hi van fair lo tak em? Mi nu leh pa te chuan an fate pasal neih tir mai an phal lo thin a ni si a. Kei ve thung hi nawr a, min nawr liam an tum bawk si. Ka pindanah ka nu leh pa te kal hnu thleng pawhin ka tawm ta reng a. Ka tana tha lo ni se ka nu leh pa te hian nei turin min ti lui awm bik si lo. Ka nei mai dawn emaw ni zawk le? Ka phone lo ri chu ka en a, Rose-i ni. Vawiinah i lo kal thei nge em? Aw, ngati nge? Ka tih chuan keimahin ka awm dawn a, thil hrilh tur che pawh ka nei a, a tih chuan aw le ka lo kal dawn nia ka ti a. Ka kal lo mai dawn zawk emaw ni chu ni. MS a awm lo va, a nu awm lo bawk a, a pawina awm lo vang chu. Ka inbual zung zung a, kawr fual pawh dal hmuh nuam zet ka ha a. Taxi ka la a, traffic a jam lo bawk a, ka thleng hma kher mai. An kawtah ka ding vang vang a, he ina ka kal ve thin lai kha chuan ka rualin MS a awm ve thin kha a ni a. Inchhungah sawn amah awm ve se tha tur a nia. Rose-in min hmuh chuan a che chul a, min ngaihzia sawi bawrh bawrh a, Rinain boruak a nuam ta phian. Englo nia Es, ka hmuh duh chhan che chu. Mama hian min hau ngei ang tih chu ka hria mahse amah awm lo bawk a tiin a nui deuh hak a. Sawi rawh ka ti zui a, a ngai thei lutuk che a. Awi lo zet hian ka nui hul hak a, Hruai i awm a min ngai lo tih ka hria ni. Es, i nu lo kal a kan inah hian. Enga? Ka awih thei lo a ni, ka nu a lo va kal a maw? Ka nu chhuah lai lo ni hlauh kha kan van nei. Pasal i neih tur thu a rawn sawi chiam a, a mak ka nu hian a tih ka ring pha miah lo a ni. Rose, a pawi ka ti lutuk, ka hre miah lo, ka lo ti vat a. A pawi lo. Mama ni hriat a duh lo a. Mama room ah va lut lai hrethiam mai ang, sawi tur hi tam lutuk. A ti leh ringawt a. Ka ding a, MS-a room lam ka pan a, kawngka ka hawn rualin a mak i ti em? Engkim a la ngai vek ang. Ka awm loh hunah pawh lo ti danglam miah suh tiin min chah nasa lutuk. Kan lut a, MS-a rim a nam veng veng ni mai hian ka hria. Lo awm rawh aw, thingpui kan lum ang tiin min chhuahsan leh a. A khumah chuan ka thu vang vang a, ka ngai tak zet. A khum bula dawhkanah chuan kan pahniha kan thlalak frame te reuh te hian a lo inhung a. Hetih lai hun hi chuan kan hlim asin. A wardrobe chu hawn ka tum a, a lo inkal a, a chahbi dahna min hrilh tawh tak e. Rang zetin ka la a, ka hawng nghal thuai a. A thawmhnaw pathum vel bak a lo awm tawh lo, a ruak huai a, ka mittui a rawn tla leh dawn ringawt. A hnuai berah notebook te reuh te hi lo awm bal a, rang zetin ka la a, enge en ka tum ber pawh ka hre chuang lo. Ka ngai che, ka keu a, inziah lohna a tam zawk. Ka ngai lutuk che, ka mittui a rawn baw zawi a. Keimah chauh min koh thinna ka hming mam tih ngei a ziak a, ni hnih December tih lo inziak kalh bawk a. Khatih hun lai te khan min lo ngai thin a nia, mahse ngatinge min lo biak ngai si loh. Ka bag ah notebook chu ka khung a, a bak chu inah ka chhiar ang. Hetah chuan ka rilru no lutuk avanga ka ṭah chhuah ka hlau a ni. A khum hnuaia drawer chu hawn ka tum a, a inkalh leh tawh. He chahbi hi khuai nge ka hmu ang? A pindan chhung chu ka dap kual chiam a, ka hmu lo. A chhungah chuan enge awm ka hre lo a, mahse hawn ngei ka duh bawk si. Ka bakilh ka la chhuak a, hetiang hian ka la hawng ngai lo a, mahse movie ah ka hmu thin. Ka hawlh lut a, ka ti kual vel a, a inhawng thei chuang lo. Ka thinrim ṭun tawh. Dawhkan ke chu ka chhir ta ngawt a, thil eng emaw rawn tla ri bal mai. Chahbi lo ni. Dawhkan chhung lamah a lo dah aniang. Rang zetin ka la a, ka hawng nghal thuai bawk. A chhungah chuan kha envelope ka nuina dawn ang chiah kha a lo awm a, rang takin ka la chhuak a, a chhung awm ka hmuh chuan ka meng nghal kawk mai. Kei leh Rinpuia thlalak hlir a ni. Ka u te inhual dawn a, ka kawr hak tur ka lei nia mi te kha dawr CLR a print ngei mai kha a ni. He thil hi MS an lo va thawn thin tih na ni maw? Ka kut chu a khur dar dar a, heng vang hian a mi MS-a hian min kalsan tak. Ka ngaidam hauh lovang, ka inseh ruh teuh a, ka thin a rim. Thlalak chu ka en ngawt ngawt a, Rose-i chu theitui keng chung hian a rawn lut ve chiah bawk a. Dawhkanah chuan a thil ken chu a dah a, khumah chuan a thu a, keipawh ka thu ve nghal thuai a. S-i zanah kan inpiai lo din pawh khan kan hmu reng che asin, mak ti zet hian ka en a. Khami zan khan min hmuh ka hlauh em avangin taxi-ah zurui ho nen hlau chung chungin kan chuang a nih kha. Mama khan a hai thei miah lo ang che. U Hruaiin ka lehkhabu min rawn pe a, a haw tur kan thlah lai tak kha ania, ka u khan a rawn pan nghal che a. Ka hnungah khan a rawn kal ngei tih ka hria lo. Min hmuh ka hlo vangin ka hmanhmawh lutuk a, min lo hmu tho a ni awm sia. Nia, taxi a i luh hnu pawh khan a rawn zui che a, bike in a rawn tlan ve nghal alawm. Mak ka ti zual sauh a, min rawn zui awm reng reng ka hre lo. Zan kha rei tawh sia, taxi a i haw kha ngaihtuah che a, I him tih hriat a duh thu a sawi a, in inthleng khan a rawn zui che. A hma ai mahin mak ka ti leh zual a, ka rilru na tak zet. Lo hria ni la, khatianga ka tawrhna te kha thleng lo tur a nia. A mak i ti em? a tih chuan ka tawng mai thei lo. Ka tawng chhuak a nih chuan ka mittui a tla mai dawnin ka hria. Rosy pawh chuan ka awmdan chu hrethiam a ni ngei ang, no chu ka kutah rawn hmeh bel chawt a. Thingpui aini duh zawk ka ring a, a ti ve mai a. Ka la tawng chhuak mai thei chuang lo. Theitui chu ka in a, ka in nghal khawlh khawlh a, ka in zo nghal der mai. A tui hle mai ka ti a, thaw huai hmel a pu a, ka va dah fel lawk ang tih pahin a chhuak zui leh mai a. MS a khumah chuan ka mu nghal a, a lukham chu ka kuah a, a rim a nam veng vengin ka hria, ka mittui tla tur chu ka dang thei ngang lo. Ka insut zui hlawp hlawp a, MS tunah hian min ngai angem ka ti chhuak hawk a. Darkar chan ve vel hnuah chuan ka tho a, ka mit bui lak chu thup ngaihna awm lo. Rose-i kha ka hre chhuak thut a, pindan chu ka chhuahsan nghal a. TV en hian a lo thu a, min hmu ve leh chuan i tha maw a lo ti vat a. Ka lu buk khum pahin ka nui var var a, a bulah chuan ka thu ve nghal a. Rose, min hua em? ka ti ta ngawt a. Thil thleng engkim hi keimah vang tih ka hria a. Ka nu lo va kal a nih phei chuan tawngkam pawh duh tui lo viau ang tih ka chiang a ni. Min en vang vang a, a lu a thing a. Ka u nen khan in inhmangaih tih ka hria lawm. Amah ang chiah in i tuar ve tih pawh ka hria sin, a tih chuan. E, chuan. I Christmas chu khan pangpar i dawng em? Aw, a awmzia chu kha pawh kha mama lo dah anih kha. Mak ka ti leh ta. Min ngaihtuah tak zet a ni. Ka hre miah lo, ka lawm lutuk kha mini pawh khan kha pangpar vang khan ka hlim phah tak zet. Ka u kha a kal dawn khan hrehawm a ti lutuk a, a ngawi leh vang vang a. A kal dawn zan khan in in bulah a awm zan khua thak asin. Khami tum phei kha chuan ka huat phah hial zawk che a ni, a tih zawm leh a. Ka mittui bawk chu a rawn parol leh a, lo hria ni la chuan engkim a danglam tur a nia. Rose chuan min rawn kuah thlawp a, chhuak zet hian ka tap a, a bak tih theih ka nei lo. Chaw ei turin min ti nasa viau mah se Ms-a nu chu hmachhawn ka la ngam rih ngang lo a ni. Hriat chin a nei lo thei si lo. Ms-a pindanah bawk ka lut leh a, a wardrobe ka hawng a, a thawmhnaw la awm chhun zing ami kawr lum dum chu ka la chhuak a, kawl ka duh a ni. Hreh zetin ka chhuahsan a, Rose-in taxi min chanpui a, phur lo zetin kan in lam ka pansan a. In ka thlen chuan ka nu leh pa an lo la haw lo ve ve a, pindan lam ka pan a, inthlak loin ka mu nghal hmiah a. Inchung chu ka en ran a, enge ka tih hmasak ber ang? Ka mittui a hul hlauh tawh thung. Ka lo muhil hman a ni ngei ang, nu Sawmte in chaw ei tura min lo koh chuan rang zetin ka inthlak a, inhnuai lam ka pan nghal a, ka nu leh pa pawhin an lo kil tawh. Ka thu fel ve nghal a, ngawi rengin ka ei nghal mawp mawp a. Zaninah Rinpuia lo kal dawn a nia, ka nu bawkin a ti leh a. He pa teh sek lah hi ka nu te hmang tangkai reng reng a khawsa mai dawi zep lutuk. A lo kal tur thu te ka nu rawn hrilh hmasak ziah tul lo, ka hne zual sauh a ni. Ka nei dawn chuang lo nia, ka tih chuan ka pa pawn min rawn melh vat a. Min zahna engmah nei tawh lo nih hi, ka nu zawkin a rawn ti ram leh hmak tawh. Ngawi rengin ka ei chhunzawm mawlh mawlh a, an thu hnial reng hi ka duh bik lo a. Kan tlem leh zual tawh a, chhungkaw hlim taka awm ka duh ve ber a, mahse tih ngaihna awm chuang si lo. Engtik emaw chuan an hriatthiam ve ngei ka la beisei a ni. Rinpuia lo kal dawn miau avangin in lo nghah ngei a ngai si, a lo lut chu ka bulah rawn thu a, coffee ka in chak a ti nghal ringawt a. Nusawmte coffee a in duh a, amah pawh melh lo chuan ka ti ringawt a, chuan nangmah pawh hi rang zetin ka melh a, i huang lo chin hi pel suh aw ka lo ti a, min tih thinrim chuan i tan a hrehawm mai mai ang a ti duh lek chauh, ka ngai pawimawh lo nasa mai. Kei pawhin min tih thinrim chuan Chuan engtin ka thusawi lai pawt chatin a lo ti a, ka chhang buai peih lo. Khai bial palak tlak loh zet malsawm tluangan a phatsan chung che pawhin ka la duh che nia a rawn tih leh chuan ka sa phat mai. Tenawm hian ka thlalak i lo va thawn thin kha ti fuh in ti viau elaw? Nui lui chung chuan ka ti zet a, mak tih hmel zet hian min en a, ka thusawi kha hmel atangin a sual lo tih ka hrethiam nghal. I sawi awmzia ka hre hauh lo a tih chuan I ka chuan sawi mah la, a awmzia i hrethiam tih kan hre dun tho alawm ka ti a. Nang hi tih pahin ka ban rek a rawn hmer a. Min thlah vat rawh tiin ka sual let phat a. Min ti thinrim suh ka tih che kha. Tharum hman i lo duh ta hial a. Ka huatna chei a zual zel a nih hi ka ten che. Ka an khum tuar tuar a. Keiin ka duh thung che alawm, ka duh chu ka nei ngei ngei bawk thin. Engpawh tih ngai se a tih chuan ka melh kawk a. Hepa ka hnaih lo hi thil tha ber a ni tih ka hre chiang ta tak zet. Nusawmte rawn kal avang chuan a awmdan a siam rem a, lem chan thiam leh lutuk tiin ka phun sap a, mahse hre phak tih ka hria. Coffee a in a, a inzawh chuan rei awm lovin a chhuak zui nghal a, a thawven thlak huai mai. Ka pindanah ka chho vat a, washroom ah lutin ka intleuh a, mutthilh vat ka duh a ni. Dar 12 thleng pawh chuan muhil thei loin ka inlet sek a, ka tho leh ta nge nge a. MS a min pek pawt chu ka en vang vang a, a par tawh lo, a hnah sin te hring tha zet chu ka khawih neuh neuh a. MS a min pek tih ka hriat hnu hian ka tan a hlu thar leh a, a mawi zual sauh bawk. Thil hriat chhuah thut ka nei. Note bu kha pawt chu ka dah thla a, ka bag atangin note bu chu ka la chhuak nghal a. Ka duhthusam chu ka thlen dik tir ngei ngei ang, engtiang a rei pawh ni se. Ka keu leh a, ka ngai che, ka ngai che, phek dangah pawh ka ngai lutuk che tih bawk. Ka keu zel a, ka mittui a rawn tla ve nghal ringawt a. Note bu chu ka khum hnuaiah dahin ka mu ve nghal a, mak tak maiin ka mutui phian leh nghal. Hnathawh tur ka ngaihtuah tan a, zir zawm chak viau mai la, ka nuin pasal neih ringawt a sawi leh awm si a. Chuvangin keimah ka into delh theih tal a ngai dawn a ni. Rosalyn-i te nupa in chuan rawn ei a, kan boruak a nuam ve ta deuh. A pasal pawh ka haw viau thin kha ania, ka u a duat avangin ka ngaina ve tawh takzet tih ka pha lo. Ka u chu pindan a lut a, a lung a leng deuh aniang, riak tura kan ngen nasat em avangin an riak ta nghal a. Ka u bula mut ka chak viau nain a pasal lakah ka inthlahrung si a, zan rei tak thleng mu loa kan inkawm hnuah ka mut luih tir ta hram a. Ka u hian min ngaihtuah tih ka hria, chuvangin a tha theng berin kei pawhin nun ka tum. Vawiin a ngei tih ka hre mai lo. A that chu dawrah va kal a tha ang. Ka nu chu ka melh zawk a, ka lu ka bu nghut bawk. Nileng a tih tur nei lo a awm tawp ai chuan dawr a kal chu tha zawk ngei ang. Ka insiam sawk sawk a, hma deuh takah dawr panin ka kal a. Ka thlen chuan Parama te pawh an lo awm tawh a, vawiin chu puitu tur kan nei tha hle mai a lo ti thuai a, a nui var var a. Hnathawk dang an lo thleng a, customer kan ngah ta phian nen kan buai ang reng viau a, inngaihtuahna hman pawh awm lo nuam ka ti ta phian. E, ni lo kal elaw? Parama an tih chuan ka en a, Rinpuia lo ding ul mai. Kan hnathawk nula ho chuan lo inhrilh ru sap sap a, midang tan chuan he pai chu tha ngei ang mahse ka tan erawh chuan a ninawm ber thung. Lo thu rawh tih pahin thutna tur a kawh hmuh zung zung a, ka thil tih lai ka chhunzawm mawlh mawlh a. I va buai awm ve, ka beng bulah rawn ti a, sual let peih at hian ka lo melh thung. A nui leh ringawt tawh. Engei lei dawn ka tih chuan i duh duh a ti a, i aa tawh nih kha. Aw, ka aa tawh, lei tur pawh ka nei lo, mahse hralh i duh ber saw ka lei ang. I hman awm hle mai, lei tur pawh nei hauh si loin i rawn kal tho chu nia. Aw, min kotu hi chak em a? Kotu che chu i va pan mai dawn em ni? Hei, min hmuang hian ka buai a. In dawr a thawk tel a ka hmuhnawm sawi duh loh chuan ka hmui ka chip hmak, hepa hian za awmzia pawh a hre hauh lovang. Ka bulah rawn thu a, ka thil tih lai chu en ve reng a. A tawng tawh lova, keipawn ka be bik bawk hek lo. A van peih mai mai tak. Tlai lam a ni tawh a, office ban hun ni vangin customer pawh ka nei leh nual tawh a. Rinpuia chu thawhsanin customer ho ka buaipui ta daih a, haw daih se ka duh ber a ni. Chau hnepin ka thutna lam ka pan leh a, a awm ngai na lo la awm reng. I la haw na nge? Tui ka in nghal khawlh khawlh a. Khatiang kha nuam i ti tih ka hrethiam. Kan inneih hunah i pualin dawr lian tak ka siam sak ang che. I mumang a nih chu. Ka ti tak tak a nia, chhan ka tum leh zuau nain inhnial a cho at reng si a, ka chil per a thlawn mai mai dawn a, ngawih ka chuh ta zawk. A haw ve ta hram a, ka thaw huai mai. Dawr kawtah taxi changin ka ding a, traffic jam hun lai a ni a, haw nan hun ka hmang rei ngawt ang. Ka hma motor ding chu ka en a, lo lut rawh. A teuh lo. Taxi awm lo nia, ke a haw pawh ka thlang zawk. Rinpuia motor hnung lamah chuan ka kal phei a, taxi lo kal chu ka lo phar hmiah a. A motor a chuan dun kha engti zawng pawhin ka peih lo. In ka thlen chuan tumah lo la haw lo va, ka chau ve tak zet a ni vawiin chu. Tuilumah ka inchiah vawng vawng a, ka lo muhil hman tep leh nghal. Washroom atanga ka chhuah hnu chuan chaw ka ei nghal sawk sawk a, mut hahdam ka duh ni. Ka nu lo thleng a, dawr lam chanchin min zawt a, a bak min be lo. Ka pindanah chhoin ka wardrobe ka hawng a, MS a kawr lum ka hawn tak kha ka hai chhuak a, ka ha nghal hmiah. Ka tan chuan a lian mah mah nain ka duh tak zet. Ka inhmeh riau hian ka inhre bawk. Na Sawmtei ka pindanah lo lut a, inleng i nei a, a rawn ti a. Rin ka nei nghal mai a, ka peih lo viau. MS a kawr lum ha chung chuan inhnuaiah ka chhuk a, ka rin dan chiah. Rinpuia leh a thianpa ka la hmuh ngai loh te an ni. A thianpa awm ve vangin a laka ka nungchang mawi lo zet kha ka tih lan a rem miah lo vang. He mi vang hian a thianpa pawh i rawn hruai ni ngei ang. A thianpa chu min inhmelhriat tir a, Zorema nih hi aw, a ti sup a, ka bu nghut a. Zorema tih pa chuan min rawn chibai pahin, A takah chuan i lo tha zawk daih nih hi, a ti a. Nui ve tho mai la ka chhungril erawh a nui hauh lo thung. He pa hian engtinge midangte bulah ka chanchin a lo sawi thin teh hrep ni. Thingpui ka laksak a, pangai tak chuan kan inkawm ve ta hlawm a, Rinpuia pangai taka ka kawmna hmasa ber a ni awm e. Kan tawng laklawh laia Rinpuia'n min en leh reng thin tih loh chu tha vek. Zoreman bathroom awmna lam min zawt a, ka hrilh hnu chuan a kal zui nghal a. I kawr lum hak chu Rinpuia'n nuihzat hmel zet hian a lo ti a, kan tan leh nghal ringawt dawn e. Lo buai suh, ka thawmhnaw hakah ka ti let ve salh a. Aw, ka buai hleinem, i bial pawh hlui ta chu roh hle ni phawt ang a. Ka bak hnutchhiah che nei lo mi, min nuih zat zia hmel a lang a, pawi ka ti hauh lo. Ka kawr lum hak lai hi MS a ta tia hriat ka lo ring miah lo a, an inkawm nasa a, a hre tur chu ni ngei alawm. Ka roh tak zet. Nang ai pawn ka ngai hlu fe zawk ka ti leh ngat a, min chhan let hmain Zorema rawn lut ta hlauh. A thianpa in haw rawt avangin ni danga a haw thin ai hma a haw a, ka lo lawm ve em em tawp a ni. Vawiin chu dawrah ka kal leh dawn nia, ka nu chu ka melh kar a, nili chhung ka kal ta a, nuam ka ti ta phian. Vawiin chu kal lo mai ta che, tih tur dang i nei asin. Tih tur dang ka neih ka hre hleinem, ka nu en pahin ka ti a. Aw, Rinpuia'n a la hrilh lo che ni maw a tih chuan eng chu ka ti ve mai a. Ka ning lawk sa em em ringawt mai a ni. Lo han insiam rawh, kan damdawi chah lo thleng thei lo va, stock a zo mai dawn, Rinpuia'n min puai lo inhuam hlauh a. Keimah pawhin ka ti mai ang, ka tih chuan i thei lo, hmeichhe tan leh nghal. Mimal nun nen ngaihpawlh suh a tih chuan ka bu nghut a. He thil hi a pawimawh nia tih fel a ngai, ka nu bawkin a rawn ti leh a. Kan insiam ang tih leh ka pindan pan ka rual a. Zan riah ngai dawn a nia, ka nuin a rawn tih leh chuan ka ding dat a. Hawi letin ka bu nghut a. Ka pindan ka thlen chuan ka thaw kawk kawk phawt. Ka nu leh Rinpuia hian eng ruahman a ngen siam ka hre lo, mahse, ka fimkhur viau a ngai ni. Damdawi stock awm lo chu dik ngei ang, mahse thil harsa tak ni se, ka nuin mi hrang daih nen min tirh ka ring lo a, mi chim lim leh duh khirh tak mai a nia. Ka riah ngei a ngai dawn tih ka hriat avangin ka thawmhnaw mamawh tur ka khung mawlh mawlh a, bag lian vak lo ah leng vek. Inhnuaia ka chhuk thlak leh chuan Rinpuia pawh a lo awm ran tawh, a lo nui vur vur a. Ka nu leh pa in tihfel tur te min hrilh zung zung a, Rinpuia bulah lawm thu an sawi mawlh mawlh bawk. Rinpuia driver khan motor a khalh a, a hnuah kan pahnihin kan thu dun a. Khua lum bawk nen a ninawm kher mai. AC an on ve tho nangin ka thaw ti pik zawk mah niin ka hria. Nge ka bula mi zawk hian ka thaw ti cham pawh ka hrethiam lo. Kan tlan chak lo va, chu chu ka duh dan chiah zawk. Kawng lakah kan ding zeuh zeuh a, ka pasal ni awm hrim hian ka lakah that a chhuah a. Eng thil nge tum pawh i hriat thiam a har. Ka lo muhil daih ni ngei ang, Kolasib kan thlen lai reng reng ka hre lo. Ka darah min sawi nawk nawk a, thil ei lawk ila a rawn ti a. Ka harh thei thlawt lo, ka muhil zui leh nghal. Motor rawn che datah chuan an rawn lut tih ka hria, ka harh thei lo. Ka harh meuh chuan dar thum dawn a ni tawh. Mut duh reuh lutuk a lo nui vur vur a. Ka ril a ṭam, ramhnuai a tlan ka ni avangin thil leina tur a awm der si lo. Kha, tih pahin polythene khat tlat hian ei tur min pe a. Khang ho zingah kha chuan i duh a awm ngei ka beisei, a ti sup a. Ka ril a ṭam tawh a, engpawh ka ei duh vek ang. Ka lawm e, ka ti sup a. Hlim hmel zet hian a nui var var a. Ka ei nghal mawlh mawlh a, min rawn en leh zawk ṭhin, a nui tih ka hria, ka hre lo der thung. Vairengte kan thlen chuan khua thim dawn tawh. Helai check gate ah hian an lo ti ding a, an rawn chhuak thei lo a lo ni. Kan thlenna tur kan pan a, ka room ah ka lut vat a, ka inbual zung zung a, mut ka mamawh. Kan thlen tluan thu ka nu ka hrilh a, eng dang mah ngaihtuah tawh lo chuan ka muhil zui nghal a. Ka harh chuan ni lo chhuak tawh, rang fahranin ka tho a, ka mutui hle ni ngei ang ka harh leh tawh miah lo. Ka insiam zung zung a, Rinpuia thawh hma a a thei ang ang lo tih fel ka duh a. Engvanga motor chu rawn tlang thei lo nge nih ka hriat chian a ngai ang. Rinpuia'n helai thleng min kalpui a, min pui nasa lutuk a nih chuan ka laka intih theihna tur ka siam mai mai dawn. Ka thlenna pindan atangin ka chhuak a, ka pum a ri rak rak mai. Mumal taka thil leina kan nei miah lo kha nia. Eitur ka chah a, ka nghah laiin Rinpuia leh driver ka lam pana rawn kal ka hmu a, an thawhna rei tawh ni ngei ang, an smart zaih mai. Good morning, ka bula rawn thlen rualin Rinpuia'n a ti sap a. Ka bula an rawn thu ve nghal a, an duhzawng an chah ve nghal a. Ka thil chah lo thleng ve chiah a, anmahni pawh ngaichang loin ka ei nghal hmiah hmiah. Nizan i mutna hrehawm em? Helai hmuna a nuam ber a nih kha aw. I pindan chu tluk hauh lo mahse a rawn ti leh nghut a. Ka mutui mah mah a ni, ka ti let ve a, chuan enge programme? Lo awm ula, a hmunah ka va kal anga ka va biang. Amah pawh en lo chuan ka ti let a. A ngai tawh lovang, nizan khan kan bawh zui nghal a, zingkarah kan va kal leh bawk a, motor chu dar sawm hian a chhuak thei ang. Rinpuia driver in a rawn tih chuan ka thil ei lai ka hak lo chauh. Maw? tih pahin Rinpuia ka va melh a, a dik tih hriat nan a bu nghut a, a nui sak bawk. Hahdam rawh, nizan a tih nghal kha tul miau a, i chauh hmel em a, biak zui ngaihna awm loin i mu nghal daih bawk si nih kha a rawn ti leh nghut nghut a. A laka innghat lutuk anga ka lang chuan min ti thinrim tak zet. A lawmawm hle mai. I hmelah chuan lawm hmel a va lang vak si lo ve mawle, hmeichhe fing tak anga lang si hi. Nizana bawh zui nghal a tul zia kha ngaihtuah pha miah si lo a, min nuihzat hmel lutuk chuan min ti thinrim ṭun mai. Ka fing tawk lo ni ngei ang, ka ti let salh a, a nui suk a. A thil ei lai a chhunzawm leh nghal. Ka thlenna pindanah ka lut a, ka ka tih ve ngai lova Rinpuia'n a lo ti fel vek si avangin haw mai a ngai. Ka ken ang chu ka khungkhawm leh sawk sawk a, ka pindan an rawn kik a, ka chhawn nghal vat a. Rinpuia rawn lut a, thutna awmah chuan a rawn thu ve nghal a. I lungawi vak lo em ni? A lawmawm viau zawk a. Umm, i buai ve ngai lo a ka ti thei kha ka lo lawm em em zawk a. Enge chanchin? Aw, dan phal loh chin an lo phur tel ni awm e, a khalhtu leh mi pakhat kha chu an la hreng riang a, driver dangin in ta tur ang ho hi chhohpui ang. Umm, ka ti sap a. Es, min ngaina lo tih ka hria, mahse inngei taka awm tum teh ang tun tum chauh hi chu. Ka bu nghut a, kan chhuak ve nghal dawn em? Ai dar sawma chhuak thei chauh ang, chumi thleng chu kan awm angai. Chuan driver kha lock up ah tanga kan va hmuh pawh tul mai thei. Awle tha e, chawl hahdam rawh tih pahin min chhuahsan nghal a. Ka thlang che, bungrukna. Ka nu ka bia a, Rinpuia'n a tihfel tawh thu te chu ka hrilh ngai lo na lo hre vek tawh a, a rawn fak chiam a mak pawh ka ti hran lo. Dar sawma rik chuan driver dangin a phur chhuak a, khualum em avangin ka awm mai mai pawh ka chau nghulh thei. Police station kan pan leh a, tih ngaihna awm tawh hek lo, driver chuan hren rih a ngai dawn a, mi rintlak tak anga kan ngaih a ni si a, a mak thin teh zawng a ni. Kan thlenna panin kan let a, thil ei phawt ila kan chhuak dawn nia, a ti leh ringawt a. Pindanah ka lut a, ka thawmhnaw ka thlak sawk sawk a, zinkawngah hi chuan a zangkai thei ang bera hak hi ka duh dan a ni. Pyjama ka ha a, t-shirt dum ka bag chu motor ah ka dah leh te te phawt a, thil ei turin kan chhuak a. Hmun mawi tak a nih hi mawle, ka tih chuan ke in kan kal kual pah a, thingkung hmuh tur tam te chu a hahdam thlak viau. Hun nei leh deuh phei la chuan hmun nuam tak tak a tam asin, nui var var pahin a rawn ti a. A bula ka awm a ka hahdam ber tum a ni hial awm e. Thil kan ei a, kan bazar pah nghal a. Aizawl aiin a tlawm nge to pawh ka hre lo a, Rinpuia pawn a hre bik hauh lovang. Mahse thei lam phei chu ka lei ve teuh mai. Hetiang lam hi inah chuan ka lei turah ka ngai miah lo kha nia, nu Sawmtei kutah kan dah vek vang a ni ber ang chu. Mahse chhungte ei tura ka lei te chu nuam riau hian ka hre pek a. I hlim hmel hmuh chu a nuam hle mai. A tih chuan ka va melh zawk a, a lo nui var var a. Kan chhuah theih meuh chuan tlai lam dar hnih a ri tawh a, kan thleng hma vak lo khawp ang. A vawt em, kawr lu mi keng lo mi? Ka lu ka thing a, hetianga zana kan tlan hi ka ring lo a, ka ti tha ve mai bawk a. Shawl hi rawn la chhuak a, ka kutah rawn hmeh bel a, ka lawm e ka tih chuan a bu nghat a. In kan thlen chuan zing lam dar thum vel a ni ta in ka hria. Ka nu leh pa pawh an lo tho vat a, Rinpuia chungah chuan lawmthu an sawi mawlh mawlh a. Nu Sawmtei nei tur min lo siam thuai thuai a, an haw ve nghal. Rinpuia hi chu aw van fel tak ka nu chuan a ti a, an sawi tur ka hriat sa vek avangin ka han inti fel ange tih pahin pindan lam ka pan san nghal daih a. Ka inbual a, mut pawh chhuak lo, ka phone ka en a, khawihna hun pawh ka nei meuh lo. MS-a account ka check a, engmah a awm chuang lo. Ka thianten min rawn biakna chu ka reply zung zung a. Ka mut meuh chuan khua var tan tawh ka mutui phian leh ta nghal a. Chawhnu lamah ka harh ta chauh a, ka pum a ri rawk rawk mai. Inhnuaiah chhukin chaw chu ka ei nghal mawlh mawlh a. Vawiin chu thil tihna hun a awm tawh lo bawk a, awm mai maiin ni ka hmang liam dawn ni awm tak a ni. Ka pindan tihfelna hun te pawh niang chu ka chawihna ka tifel zung zung a, Nusawmtei bazar a chhuak a niang. Ka nu leh pa lah tun ang hunah chuan inah an awm ngai bawk si lo. Ka pindan pan ka tum chu tawng thawm ka hriat avangin ka ding deuh chawt a, ka pa hnathawhna pindan atanga lo chhuak a ni. Tun ang hunah tunge ni ta ang? Hlauthawng ru deuh chung chuan ka pan phei a, kawngka bulah ka ding ran bawk a. Banga lem ziak frame nalh zeta intar chu ka la thla a, ruk ru te lo ni ta se ka invenna tura ka hmuh hmasak ber a ni. Nghet zetin ka hum a, tawng ri ka hriat leh chuan hmeichhe aw a ni a, ka nu aw ngei a ni bawk. A awmna hlat deuh avangin ka hre chiang thei mai lo. Frame chu ka dah tha leh te te a, kawngka chu dim zet hian ka hawng a, enge ka tih ber tur pawh chu ka hre chuang lo. Mahse thusawi chu hriat ngei ka duh bawk si a, balcony a ka nu ding chu ka en a, phone in tuemaw a bia niin ka hria. Ka sawi nawn tawh lo ang, eng chungchang nge maw ni dawn le? A nei ngei ang, lo hre tawp mai rawh. A ni loh chuan ka tan tangkaina a nei lo mai dawn asin. A ngawi vang vang a, a biaka thusawi a ngaithla tih hriat zet hian a bu nghat nghat bawk. Min lo ngaichang rawh, ka duh ang chuan a ni ang. Ka enkawl man hi min pek a ngai lawm, phone chu a off a, pawn lam a thlir a, a thaw hak bawk. Ngawi rengin ka chhuahsan a, ka pindan ka pan a, khumah chuan thu in ka inngaihtuah zui vang vang a. Ka u khan ka rulh let a ngai a ti tawh a, ka nu khan tawngsual tih hriat zetin kut dawh mai mai tur tih kha sawi bawk a. Chuan vawiinah khang ho nena inzawm ni awm takin ka enkawl man min pek a ngai a ti leh bawk a. Tu chungchang nge, kei emaw ka u emaw a ni lo thei lo. Ka u chuan pasal a duh ang tak a nei tawh a, enkawl man pek la ngai chu keimah chauh. Ka ngaihtuahna avang chuan ka hmui ka hup a, ka nu leh pa fa ang ni lo hian vawikhat mah ka la inngaihtuah ngai miah lo. Zanriah ka nei lai thleng pawh chuan ka ngaihtuahna la buai viau a, ka nu ka en a, a hmelah thil danglam hmuh tur a awm bawk si lo. Mahse chu chuan ngaihṭha takin min awmtir thei lo. Ngaihbel tur thil tam tak a awm avang a ni mahna. Chanchinbu ka en a, hna ka zawng nasa viau nain a vang takzet. Ka nu leh pa te hrilh ila chuan min puih theih dan tur an hre ngei ang tih ka hria. Mahse chu chu ka thei lo, keimah a bul tan ka duh bawk si. Zaninah Rinpuia nu leh pa an lo kal dawn a nia, ka pain a tih chuan ka meng nghal kawk thei. Sawi kher ngai loin an duh ka hria, tha takin lo awm ang che ka nuin a rawn ti leh nghut a. Sawi tur ka hre lo, ka nei duh lo ka ti chhuak sap a, ka tawng ring lo nain an hre pha tho ang. Duh lo ngam tur hi i ni lo, kan thu hi hnial thei i ni lo ka nuin a rawn ti vin tuar a, ka lungphu a ran dan chu pui tak a ni. Duh lo thei ka ni lo va, an thu hnial thei lah ka ni hek lo. Chu chu ka bengah a ri nawn tlut tlut a. Duh tawk rawh ka pain a rawn tih chuan i hre chiang em tih pain a kalsawn nghal a, ka pa chu ka en kar a. Ka pa mitmeng buai nak chu ka hmu chiang lutuk tlat. Mambawi hriatthiam tum teh ka fanu duat ber alawm i nih. A nih si chuan engati nge ka duh hauh loh hi min neih tir in tum tlat a. I tana that vang a ni. Pa hna ka thawk anga sum tam tak ka thawk chhuak ang. A tawk kan sawi tawh kha engang pawhin nge ni la awmzia awm lovang. Zanah chuan Rinpuia leh a nu leh pa te chuan rawn leng ta ngei a, ka pindanah ka tawm tlat a. Ka rilru a buai tak zet. MS, lo nghah che ka duh a nang hian nghak tur chein min duh em? Nge nun thar i lo tan tawh zawk le? Ka mamawh che, tunah hian ka mamawh che, min lo hruai rawh ka ti mawlh mawlh a, a kawr lum chu ka ha a, ka au lawm lawm a ni ber ang chu. S, lo chhuk rawh. Nu Sawmtein a rawn ti lang lang a, MS a kawr chu ka hlip a, ka wardrobe ah ka khai tha leh a, peih lo zet hian ka chhuk thla a. Ehei, i va chau awm ve a, Nu Zuali, Rinpuia nuin min hmuh ve leh lo ti nghal thuai a. Chau lo ve tih pahin a nep chiah ka thu a, thingpui an lo dawm vang bawk. I lo hmel tha em tak a nih hi, Bawiha pawhin khaw dang hawi theih miah lo ni, Rinpuia pain a rawn ti ve leh a, a nui huah huah a. Keini fate ve zawng, mi fate an tluk thei si lo va ka nuin a rawn tih zawm a, an thusawi chu ka beng a lut meuh lo. Inneih lam an sawi ri lo a, min en dik turin a rawn kal ti ila dik ber ang. Mambawi, Samua hi TV va enpui rawh, puitling ti tihna awm zawng a nuam lo vang, ka nuin a rawn tih chuan, Kal ila, tih pahin Rinpuia rawn ding nghal hluai a, zui ve loh theih lah a ni hek lo. TV ka on a, ka en san hmak. Ka chhungte lung i dum hle kha a, a nui vawr vawr leh nghal a. Ka lung i dum ve hleinem, ka melh nghek a. Min duh emaw duh lo pawh ni la, ka nei dawn tho che nia. Ka nei hlek lo vang che. Es, min ti thinrim suh, i tan a hrehawm mai mai ang. Duh ni ila naktukah pawh ka nei nghal ang che. Min nei hauh lo ang, ka nui lui kher a. Kan la hriang chu tiraw? I nu leh pa te hian nang aiin min atchilh zawk a nih hi. I duh leh atchilh tu che chu nei la ti nia. A hmel rum u lah chuan enge ngaihtuah ka hre lo. Hlau lo ang bera lan ka tum a. Ka thei bawk, mahse ka chhungril a khur dar dar tho a. He pa hian tih hre nei hauh lo vang tih ka chiang. Ka duh loh em vang che hian tunai ngaihzawng ka nei lo tih hria la, min melh rawm rawm a. Tunge ka that ang? Lalrinpui, ka vin tuar a, lo hre rawh ka zawng chhuak anga ka that ang. Mi rap thlak tak i ni, i la hre dawn chauh. Ka chhang buai peih ta lo, ngawi rengin TV kan en dun a, tlanbo na tur awm se tlanbo ka duh ber. Ka mu meng kar a, hetiang reng reng chuan ka nu leh pa ten min neih luih tir dawn tho tho tih ka chiang a, ngaihtuah tur tam tak chuan ka thaw ti pik. Ka u te nupa in min rawn tlawh a, a pasal hian ka u a duat tih a hriat reng a. A no sur mai, vannei ka ti. Rinpuia hi lo nei ta ila ka vannei tho ngem, ka ngaihtuah peih lo zawk. Mi rapthlak lutuk a nih hi. Tun kum hi ral leh phawt sela kum tir lamah inhualna in nei ang, order zet hian ka nu in a ti chhuak a. Inhual loa inneih an duh zawk nain hun i nghah theih nan inhual kan ti ta phawt a nih kha, ka chhan let hmain ka nu bawkin a rawn ti leh a. Inhual hmasak emaw, inhual lo pawh ka tan a danglam chuang lo. Neih ka tum lo hrim hrim hi ni tawp mai. Maicham hma min hnuk thleng thak te nih loh chuan min rawn ve miah lo a, ka tih chuan rawn leh rawn lo in awmzia nei hek lo a ti leh bawrh bawrh a. Ka phone ri chu ka en vat a, Nanui ni, tunhnai hian ka buai em avangin kan inbe khat takzet. Hei, i la dam maw? A nui hak hak a. Yes i, min ngai a min rawn call a, umm, thil pui tawk ka hrilh dawn che. Eng ka hre chak, pasal ka nei dawn, ka khek rai a. Wow, engtikah? December ni hnih, nizanah palaiin lo kal a kan ti fel. Thla khat pawh awm tawh mang lova, in van ti hma, hei dan hnihna maw? Dan khatna ngat ka fair zia hi a nui har har a, a hlim tih ka hria ka lawmpui tak zet. Umm, a nuam dawn e. I hria em? Thianah hman che ka duh nia. Ka van phu lo, Lucy hmang la a vui vel ange. Over lo teh aw, Lucy nangmah hmang turin min nawr sek alawm. Thian a nei lo a, a rawn kal loh phah ang a tia. Rei zet kan inbia, Lucy leh Nanui hi veng khat an nih vangin leh thenrual kawm thiam tak an nih vang hian hmelhriat pawh an ngah. Min hre chiang em a, Lucy best ah lo hmang ta se keimah chauhin ka awm dawn tihna a nia. Min hre chiang em em a nih hi. December ni hnih a nih tawh vangin inbuatsaih nan hun a tlem a, kan buai chuk chuk mai. Lawikawr kan hrui tir a, Lucy pawh a lo kal zel a, kan hlim takzet. Chuan ka thik bawk a duh em em a nei tur hi. Kan inhualna ni an ti fel tawh a, Rinpuia chu ka en vat a. Chutiang ka hre hauh lo. Ka hrilh che hi January ni 12 ka hne lutuk. Nanuite inneihna turah hian i buai lutuk a, min ngaihtuah lo lutuk. Ka ner nawk a, ka ngaihtuah ngai lo lutuk hi tenawm zawk. Enge kan pek ang? I duh duh pe rawh i hmingin. Wow, i thiannu te mamawh tur chu i hre ang chu ka ti a. I thianpa Mike a mamawh chu i hre chiang viau zawk ang chu. Inngeih teh ang, nupui min haw deuh tu neih hi ka dream ngai miah lo va. I dream ang ka zawnpui ang che, a ngawi ta reng a, ka huat tawk a tling leh tawh. Rinpui, Mambawi hi chu i hriatthiam viau ngai thin dawn nia ka nu chuan a rawn ti lut a. A harsa lo ang, ka ngawi reng mai dawn alawm, a nui var var a, ka chip hmak thung. Mambawi, i thiannu te inneih hi zo se, nang pawh i inbuatsaih tan dawn a nia. Inhual niai kawr hak tur pawh a ber ni se ka duh nia, a ti leh a. Ni e, eng pawh a ha nalh vek ang, Rinpuia'n a rawn ti leh sup a, ka lo melh rum al thung. Nanui pasal neih hmain ni thum chauh a awm tawh a, a nula thlah nan kan thian pathum tein kan leng chhuak a, hotel changkang zetah cabin kan book a. An hlimna hi tawngpui ka duh mahse ka hun tawn mek avang hian ka ngaihtuahna a buai a, ka ngaihtuahna atangin a chhuak thei der lo. Ka thiante pahnih lah chuan an hrethiam nasa mai si min zawt ta nge nge a, an hlimna tihchhiat duh lo viau mai lah ka hrilh lo thei lo. MS-a chungchang te, thlalak ka hmuh dan te, Rinpuia nen an inhual tura min tih zawng zawng te chu ka sawi vek a, thawl hawkin ka inhriat phah, hetiang tur tih hria ila ka hrilh vek tawh tur. An check tlak tlak a, min thinrimpui ve em em tawp. MS-a biak dan kan ngaihtuah ang, Lucy chuan a rawn ti chhuak a, Nanui pawh a lo bu nghut nghut a. Mahse chu chauh chuan ka thla ti muang thei lo. MS-a chuan min theihnghilh tawh thei. Nun nuam taka nungin nula chhe lo tak tak a tawng ngei awm si a. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka khur thei hial. Kan boruak tihchhiat ka hlauh em avangin thil dang ka sawipui ta thuai a, Nanuin pasal a nei nga, tun hma anga kan inkawm kha a rem tawh kher lo vang. Lucy la awm mahse mal leh dawn riau a inhriatna ka nei chuan min ti hnual leh zual. Ina ka luh chuan Rinpuia lo thu leh vang tawh. Rinaiin i lo let har a. Min hmuh rualin a lo ti nghal a, a thianpa Zorema lo awm ve vangin ka ngawi ta ringawt a. A awm hle hle thei lo a, rawn hruai che tum uk tawh a, nuih huah huah pahin Zorema'n a lo ti ve bawk a. Ka nui ve suk a, inthlak turin ka pindan ka pan san a, muang zetin ka inthlak a, ka hmanhmawh peih lo. Ka chhuah leh chuan ka pa hovin an TV en lai an lo sawi mawlh mawlh a. Ngawi rengin ka thu ve ta reng a. Nanui man hlan ni ni avangin kei pawh zing atangin ka awm tawh a tih tur neuh neuh a tam a. Thil dang ngaihtuahna hun ka nei ta lo hlauh. A tuk inneih ni ni vangin kei pawh ka riak ve nghal a. Zan khat lek Rinpuia hmu lo a ka awm pawh chuan min ti thaw veng a nia. A nula zan hnuhnung ber a nih avangin khumah mu pahin kan titi a. An inchhuahsan chu hreh ve hle tih ka hre thei, kei pawh ni la harsa ka tih ve tho ka ring. Ka tho hma kher mai, dar khat innei a ni a, zing atangin kan buai nghal chuk chuk a. Kan inbual a, chaw kan ei fel hnuin min chei tur te an lo thleng a, nalh fahranin min chhuah a. Na nui aiin ka zam hian ka hria. Biakin chhung kan lut a, mi zawng zawng hian min en vek ni mai hian ka hria. Ka thin a phu dut dut mai. Mualpho em lovin kan tling tla a. Thlalak chhung a rei si, ka ke na ut ut tawh. Rinpuia pawh a thianpa Zorema nen nalh fahran hian an rawn kal a, nula ho mit a la hle tih ka hai lo. A hawi sang vah bawk chapo hian. Joint reception kan hmang zo va, ruai ṭheh a, Mike-a te in a lawi lu ni tawh mai. Ka nu pawhin present ṭha zet a rawn pe a, a beng var ṭhin a nia. An nupa room turah kan awm vang tawh a, ka chau tak zet, kei ai Nanui hi chau zawk ngei ang. An riahna hotel an pan dawn chuan kei pawh Mopa thianpa chuan min thlah ve nghal a. Kan in a lut ve hrim hrim tura ka sawm vangin a rawn lut a, theitui a inzawh hnuah rei thu loin a haw ve nghal a. Pawn thleng ka thlah a, Rinpuia a rawn thleng ve chiah bawk. Rum ul hian a rawn lut a, ve ringawt hian a. Khapa melh dan che kha ka duh lo. Ve ngawt hian lo buai suh ka ti ve hmak. Ka bula thut avangin amah hlat zawng chuan ka thu tha a. Vawiin khan i nalh lutuk nui chuin a rawn ti leh sup a, ka melh ngawt ngawt thung. Zan mut ka harsat tak zet tawh. Hetianga ka awm reng anih chuan ka tum loh puiin pasal ka nei ngei ang. Christmas a hnaia tute mai pawh chu inbuatsaihna nasa vel vek tawh a. Kan inpawn nalh thei ang berin kan chei a, keimah phurna pakhat mah awm lo thung. Rinpuia pawh dan pangaiin a rawn leng reng a, biak miah loh chang pawh ka nei. Chutiang hunah chuan ka nu nen an inkawm mai thin. MS-a ka ngaihzual changin a kawr lum kha ka ha mai thin a, a hmang em em kha chu ka ni ta bik lo. Ngaihzawng dang neih leh erawh ka la ngaihtuah ngai miah lo thung. Duh pawh ni ta teh reng ila ka nu leh Rinpuia hian min thlir liam mai mai dawnin ka hre lo. Christmas a zo a, ka nung ve mawp mawp tih ila dik ber ang. Kum thar tur chu lo thleng lo se ka ti ngawih ngawih. Midang te lah chuan an nghakhlel em em emaw tih mai tur a nia. Ka nu leh pa chu biak ngei ka duh a. An pindanah ka lut a, mut an lo tum mek a ni. Ka pa in min hmuh rual chuan Mambawi eng nge ni ta lo ti thuai a. Khumah chuan ka thu a, ka nu chuan ding chung hian min melh ran a. Pa, Rinpuia hi neih ka duh lo tak zet a ni, khawngaih takin ka tih chuan chu thu bawk chu ka nu chuan a rawn ti sup a. Enga ti ngei duh lo em em mai le? Ka pa chuan a ti vawng vawng a. A la hrethiam mai ang, ka nu bawkin a rawn ti leh a. Ka la inpeih lo tak zet. Tumah an inpeih thlap kher ngai lo, ka nu bawkin a rawn ti leh a. Nu, hriatthiam tum la, keimah ang hi ni ta la engtin nge niang? Ka pa ni lo hi midang neih ngai ta si lai thei dawn a mi? Ka tana tha tur ka nei reng a, nang pawh i tana tha tur neih tir che kan tum a nih hi, a ti leh hmuk a. Engpawh ni se, Mambawi, a ni tur nen lam ruat fel a ni tawh a, thulh mai chu harsa viau ang. Ka pa chu ka melh kar a, a harsa ringawt a, a theih loh chu ni chuang hleinem. Rinpuia pawh ka lo sawipui ang a, a tul lo, a mualpho thlak lutuk. Ka nu chuan thinrim zetin a rawn ti leh a, ka pa chu ka melh a, I rilru hi nem lutuk thin, a ti leh hlak a. Hetiang thil hi chu pangai taka sawi tur a ni ngai, ka pain a rawn tih leh chuan Pangai deuh a sawiin awmzia nei lo tih hmuh ve reng hi ka nuin a rawn ti leh hlur a. Awmzia awm lo, ka pai ka hmin thei mai thei, mahse ka nu ve thung hi chu a harsa khawp ang le. Kan lo ngaihtuah ve ang, i pindanah chho rawh ka pain a tih chuan ka kalsan a, ngaihdan nih loh hmel zeta ka nu ner nawng nawng chu ka hmu hman. Ka khumah chuan ka thu a, ka inngaihtuah vawng vawng a, zanin ringawtah pawh hian ka nu chuan ka pa hmin fel leh vek thei ang. Ka sawipui leh ngei a ngai ni. Ka pindan ka chhuahsan a, ka nu leh pa te pindan hawn ka tum chuan tawng ka hriat avangin ka ding dat a. Tu thu ngei ngaih pawimawh zawk, kei nge Esther-i? Ka nu chu ang hlawih hlawih ni berin ka hria. Kan fanu nih hi a duh lo ngawih ngawih ni si a. Rinpuia neih hi a tan a that zia i hria, kan tan a ni bawk. Tuna kan neih hian kan dam chhung a daih tawh, duh tak hriatthiam tum teh. Kan fanu hian a hreh lutuk a nih ber hi. Reilo te hnuah rawn inthen chel a engtin nge ni ang? Ka pa pawh a vin lek lek tawh. A u zawk kha chuan kan thu a zawm mai a, engati nge luhlul bik em em le? I duat lutuk a nih hi, hetiang a nih chuan ka hua, ka haw lutuk dawn. Ka nu tawng avang chuan ka ip chawih chawih thei hial. Tunge mahni fate haw thei ang? Ka nu chu a nui hak a, Nu tha tak chu ka ni lo tih sawi tum em ni? Ka tum a, ka tum lutuk takzet, mahse, he nau hian min zah hlawl lo a nih hi. Ka inchhir lutuk, zanin hian fanu pakhat chauh lak kha ka duh ka tih kha. Ka hmui ka hup chawi a, enge tuna ka nu thusawi kha awmzia, fanu pakhat chauh lak maw? Kei leh ka u hi ni thei lo. Duh tawk rawh, ngawi hmak rawh, ka pain a tih tuar chuan ka phu zawk a, rang takin pindanah ka tlan chho a, kei hi tunge maw ka nih chiah le, ka u pawh hi tunge nih le? Ka nu leh pa fa ka lo ni lo nih chuan kei hi tunge ka nih ang? Ka mittui a baw zawi a, ka tap a, mal riau a ka inhriatna te kha hei vang hi em ni lo nih? Kan tet lai tang tawhin ka u nen hian inanna pakhat mah kan nei ngai lo bawk. Mahse fa lak mai ka nih hi ka ring pha ngai lo. He in hi ka in a ni ve lo a maw? Ka u ka ngaihtuah a, ka u khan engkim a hre vek. Ka phone khawnge ka phone kha ka lukham te chu chhuatah ka paih pawp pawp a. Sofa chungah awm dar a zat ka ngaihtuah thei lo, ka kut khur nasa lutuk chu thunun ka tum hram hram a. Ka u number chu ka hmet chhuak thei tawk a ni. Ka mittui tla chu ka hrut tawk a, a inring chhung pawh rei ka ti, a inring ral thak a, ka ti nawn leh ngat a. Hello, mut chhuak aw zet hian min rawn chhang ta hram a. Rosalind tunge ka nih? ka ti nghal ringawt a. Nangmah maw? Enge ni ta? Rosalind min hrilh rawh tunge ka nih? Ka nu leh pa fa ka nih loh chuan tunge ka nih a? A tawp lam phei chu ka tap nen ka aw tial ruai tawh. Es, eng thil nge thleng? a rawn ti a. Rosalind nang leh kei hi ka nu leh pa fa kan ni lo. Nang pawn i hria, tunge ka nih? Ka au tawn tawn a ni ber. Ka lo kal ang tunah engmah lo ti suh, i hre chiang tiraw? Phone a off zui a, tunge ka nih tak ka hre chhuak tur a ni. Ka nu tan phur rit ka lo ni reng thin tihna a mi. Inhnuaiah ka chhuk a, ka nu leh pa pindan pawh thim tawh. Anni chu tui takin an mu thei mai ang, mahse kei ve hi engtin? Pawnah chuan ka vei sek a, ka ngaihtuahna zawng zawng a mang vek bawk. Gate bulah chuan motor a ding dat a, Rosaline-i chu hmanhmawh zet hian a rawn chhuak a, a rawn tlan phei ni mah zawk. Mang an hmel zet hian min en a, I hriat chuan engati nge min hrilh loh? ka ti nghal a. Engti nge i hriat? a tih chuan ka nuin a sawi ka pa bulah Thutthlengah chuan kan thu dun a, nichin a ka phawk lek lutukna te kha chu reh deuh tawh, muangchangin thawk ka la ham ham a, kum 15 ka tlin khan ka hre tawh a. A tih chuan ka en thuai a, mahse maw Es, ka nu leh pa ni lo angin vawiin thleng hian ka la ngaihtuah ngai miah lo. Min hmangaih lutuk asin a ti a. Rosalind, min hmangaih ni se ngatinge kan duh loh pui min nei luih tir an tum. An duh tih hlawhtlin nan min hmang mai mai a ni, ka ti a. A tawk e Es, i hria tih hi ti lang suh. Min chawi lian tu nih hi a la ti cheu a. Rosalind, tunge ka nu leh pa tak tak chu? ka tih chuan a lu a thing a. Kei pawn ka nu leh pa ka hre lo, a ti ve mai a. Min en a, mahse maw Es, hriat kher ka tum tawh lo, a ti leh a. Kan pahnih pawh hian unau kan ni lo a maw? Mi hrang kan ni tho a. Tu tawk rawh, ka nau i ni, tuman an thlak thei lo. Nang lo chu unau dang ka nei lo, i hre chiang em? a tih chuan ka lu ka bu nghat a, ka mittui a rawn tla leh ringawt tawh. Khaw en dawn chuan min hawsan a, kei erawh ka thutna ngaiah ka la thu reng a, luh chakna pawh ka nei lo. Kan in anga ngaihna ka nei ta miah lo bawk. Ehe, i va tho hma ve, nu Sawmtei pawn a rawn chhuak chuan a rawn ti hlut a. Ka mitpui lak mai chu thup ngaihna awm hek lo, ka bulah a rawn thu a. Thil thleng a awm em? a tih chuan ka lu ka thing a. Thingpui tui deuh ka lo siam ang che tih pahin min thawhsan a. Thingpui min rawn pek leh thleng pawhin ka thutna ngaiah chuan ka la thu ta reng a. Ngaihtuah tur a tam lutuk a, khawi atanga tan tur nge tih ka hre lawi si lo. Thingpui pawhin ta lo chuan pindanah ka chho a, nizan khan ka tlai var thiai a. Mut phawt chu ka mamawh ngei ang. Mahse, ka mut lah chu chhuak der bawk si lo. A hmasa berah chuan tunge ka nih tih hi ka hriat phawt a ngai dawn a ni. Rosaline-i miss call ka hmuh chuan ka call let a, a la rang kher mai. Min ngaihtuah tak zet a ni. Ka unaunu chu a ni reng tawh ang. Inngaihtuah ha lo turin min chah mawlh mawlh a. Ka nu leh pa te an chhuak tih ka hriat chian hnu chuan inhnuaiah ka chhuk ta chauh a. Nu Sawngteiin chaw min lo siam sak a, a hmelah chuan a mak tihna a lang reng. Mahse engmah min zawt chuang lo. I sausage kan nei tawh lo a, ka ei chak sia min va lei thei ngem? Tehreng mai, a nui var var a. Eng ber ngei duh ang? Pork a awm loh pawn chicken ah eng pawh pawi lo. A nui var var a, chawina ka tihfel pui sawk sawk a. Chhun a ei turin kan siam dawn nia, chuan eng nge niang a dang a tih chuan, Aa, kha kha chu i ei chak zawng a ni mai, ka ti leh ringawt a, a bu nghut nghut a. Chawina kan tihfel zawh chuan a chhuak zui nghal a, dik tak chuan ka ei chak hauh lo. Mahse nu Sawmtei kha in atangin chhuak se ka tih vang a ni ber. Ka nu leh pa fa ka ni lo nih chuan tunge ka nih tih hi ka hriat chhuah ngai. Ka nu leh pa pindanah ka lut a, a hma pawhin thlalak ka zawng kual chiam tawh a nih kha. Kha thlalak ka hmuhna hmunah khan envelope tam tak a awm alawm. Ka nu wardrobe pakhat chu ka hawng a, coat hlui lam tawh ipte chhung lam chu ka zen leh rak rak a, chahbi pawh lo la awm ngei e. Hmanhmawh zetin drawer chu ka hawng a, lehkha pawimawh hmel zet zet chu a awm thluah mai a. A indawtin ka en zel a, ka nu dawr chungchang damdawi lakna tih vel vek a ni. Keimah nena inkaihhnawih thil danglam engmah a awm lo. En hmaihlau zetin a mal te tein ka en chhuak vek a, ka beidawng tak zet. Ka nuin a hriat chhuah lohna turin ka rem tha leh vek a. Sana ka en chuan dar 12 ri dawn thuak tawh. Nu Sawmtei pawh lo kir leh tep ang, hmanhmawh zetin ka chhuak a. Sitting room ah chuan ka vei tawn sek a. Khawi ange awm ang, ka chungchang ka hriat theihna tur thil pakhat tal chu awm ngei tur a ni. Nu Sawmtei lo thleng a, eitur a siam nghal sawk sawk a. A peih thuai bawk a, dik tak chuan ka ei chak lem lo. Ei har ka ti em em bawk, ka chawk let kual vel mai mai ni. Nu Sawmtei ka hmai zah si chak lo chungin ka ei ta teuh tho a. Thil pakhat ka hre chhuak, ka thil ei lai ka hak phah, Nu Sawmtei rawn tlan thuai a, ka khuh nasa bawk si a, tui min intir a, ka hnungah chuan a chum dawt dawt bawk. A tui viau a niang, ei hmanhmawh lutuk suh, tuman an ei khalh dawn hleinem che. A nui huah huah a, keipawh ka nui ve suk. Ka pa hnathawhna pindanah sawn ka chanchin hriatna tur pakhat tal chu awm ngei ang. Mahse engtinge ka luangah ka zawn kual tak ang. Ni dang tha zawk ka nghah mai a ngai dawn a ni. Ka nu leh pa chu Dariat vel an rawn thleng a, mi hrang ta riauah ka inngai pek a. Mi hrang ina cheng angin ka inngaihtuah a, ka inthlahrung zo vek tawh. Ka chhungte chu hre chhuak pawh ni la engtinge ni chuang ang. Min duh loin min thlauh thla pawh ni thei a, ngaihtuah chhunzawm duh loin ka hma thu Rinpuia chu ka melh ngut ngut a. Kum hlui thlah zan chu engtia awm mawi duh? Ka inkhawm anga ka zaikhawm bawk ang. Wow, ropui ve, nupui tha tak chu i ni dawn e. Rinpuia kianga awm ai chuan zan khuaah nu leh pa ho bula zaikhawm tlaivar pawh ka thlang zawk. Ka nun buai nen he pa lo lang ve chhen bawk nen ka chau a zual tak zet a ni. Kum thar kan hmang zo a, Rinpuia nu leh pa te pawn rawn lang leh tan a tih tur ber ka hre lo. Mi hrang ka ni tih ka inhriatna chuan anmahni ka hnial ngam lo phah a, ka ngawi liam tawp tawp hi ni ber tawh. Ka nu inchawlh a hmang a, kan dawr a hawn rih lo vangin inah a awm ni tin a, ka pa pindan dapna hun kel a nei miah lo bawk. Naktuk chu kan chhuah dun ngei a ngai a nia. Ka nei duh lo che tih hi i hria tiraw? Beidawng zetin Rinpuia chu ka en a. E sapawi ka ti, mahse neih ngei che ka duh sia. Ka haw lutuk che, mahni chauh pawhin buaina ka ngah tawh teh reng nen. Ka sawi zawng ringawt pawhin ka mittui a tling pam thei. Hrilhhai zet hian a awm a, sawi tur a hre bik lo a ni ngei ang, min en liam tawp. Chhuah dun a tihna chhan pawhin hual nia kan kawr hak tur thlan a duh vang a ni. Ka chhuahpui dawn lo tih a hria nge ni, measurement la turin a rawn kal dawn tak kha. Mambawi, hlim tum hram teh ka pa chuan a ti sup a. Ka nu leh pa fa ka ni lo tih ka hriatna khan min ti chau a, Rinpuia nena inhual mai tur ka nihna chuan min ti chau bawk. Ka mu tlem a, thil ka ei mumal lo bawk, hmuh theihin ka taksa tla nasa a, ka nu leh pa pawh hian an hai bik lo nih hi. Kan thu hi zawm lai hlim a ni mai, ka nu zawk chuan a ti leh hmarh hmarh a. Ni e, i nu sawi ang khan i hlim dawn a ni, ka pa bawk chuan a rawn ti leh sup a. Pa, ka hlim dawn lo tih hi ka chiang em a ni. Ka nei duh lo mai pawh a ni lo, ka hreh ngawih ngawih a ni. Hetiang hian min ti lui lo hram ru, a tawp nan tak tak ka ngen ngawih ngawih tawh. Ka mittui parawl kuang pawh chu far thla thei hial. Hreh mai mai, i nei manga a inchhirin ka ring lo, bakah tihfel vek a ni tawh. Dam deuh zawk hian ka nuin a rawn ti leh a. Nu, i fanu tak ni ta ila hetiang hian min ti ngem? Ka aw ring lo nain a fiah tha hle thung a. Ka nu chu ka en kar a, mak ti zet hian a rawn hawi a, ka pa lah chuti bawk. Ka mittui a rawn baw zawi a. An fa ka ni lo tih ka hria tih hi sawi chhuah kher ka tum ngai lo kha nia. Anmahniin min hrilh te a nih loh chuan mahse tun tum chu ka insum thei tawh hlawl lo a ni. Mambawi, hlauhthawn hmel zetin ka pain a rawn ti chhuak hrawih a, min rawn pan hnai nghal ruak bawk. Ka bulah chuan a ding dat a, ka pa chu ka en a. Pa, ka hre tawh asin, i fanu ka ni lo tih hi. Hei vang hian em ni hetiang hi ka chunga in tih? A tawp lam phei chu ka aw a chhuak mang tawh lo. Chutiang a ni lo, ka fanu i ni, a ti leh a. Ka nu erawh hmelah chuan a hamhaih tih ka hre reng a, engmah sawi chhuak lo. In thu chu ka zawm ngei tur a ni tih i sawi kha nu. Hemi tih lovah chuan ka zawm vek ang, hei chu ka thei lo. Ka inher a, kawngka pui lam ka pan a, ka mittui chu a sur zung zung tawh. Pan tur lam pawh hre loin. Ka kal mual tawp a, ka kekawr ip tia ka phone nghawr dar dar chu ka en a, Rojelini ni. Ka reject a, ka phone chu ka off zui nghal hmiah bawk. Zanin hian engkim tih tawp a, chawlh hahdam tawh mai ka duh a ni. Ka thlang che bung sarihna. Ka awmna hmun chu khawi lai nge tih ka hre ta hauh lo. Mahse chu chuan min tibuai chuang lo a, mahni a awm ka mamawh tak zet. Rilru fim put tumin thaw ka la ham ham a, ngaihtuahna fim hman erawh a har tak zet. Rah lehlam lo lang ut chu ka thlir a, thla en avangin a hmuh chian theih viau. Ka kal leh deuh a, ka hnuaia kham sang tak chu ka en a, tah hian ka zuang thla mai dawn em ni? Mahni nunna lak te ka ngaihtuah ta vel a nia, ka lu ka thing nawk nawk a, ka thu hnawk a, ka tih theih chhun chu ṭah chauh a ni rih. Ka ṭap hawm hawm a, tunah hian enge mamawh ka neih ka hre lo a, ka chhungte dik tak ka hriat hma loh chuan ka thi ngawt thei lo ang. Ka phone chu la chhuakin ka on a, message a rawn lut nghal zut zut a, a engamah chu ka hawng lo, ka nu leh pa te ka ti mangang ngei ang. Hei leh chen min enkawl avang hian lawm em em tur ka ni zawk asin. Hello, khawi ang ei awm? Rosaline-i chuan a rawn ti nghal zung zung a. I awmna sawi rawh, tunah ka lo kal nghal dawn nia. Rosaline, i tha em? Ka tha, ka awmna hi ka hre lo. A pawi lo, i phone kha off tawh lo la, kan rawn chhui mai ang a ti leh zung zung a. Ka u te lo nghah pah chuan leiah ka mu a, enge ka tih hmasak ber ang? Kan inah khan ka haw leh ngei dawn si a, ka nu khan min huat thu kha sawi a, inthlahrung reng reng a ka awm a ngai tawh dawn tihna a ni. Ka u te lo thlen pawh chuan ka awm ngaiin ka lo la awm reng a, E si tha em? Lalpa ka lawm e a ti mawlh mawlh a, an pa leh ka pa nen an ni. Motor ah min thut tir a, an puan lo ken chu ka sin zui bawk. Tuman sawi tur kan hre lo ni ngei ang kan ngawi thap a. Ka u pasal a tawng chuan ka pain a lo zawm ve leh zauh thin. Chu zawng chu ni, gate bulah chuan motor a ding a, motor atanga chhuakin ka ding dat a, hei hi ka in tia ka lo sawi ve thin ngei kha a ni si a, tunah chuan mi hrang mai chauh ka ni ta nih hi. Ka pa chuan ka darah min kuah a, Mambawih lut ang le a ti a, kan vaiin kan lut a, kan pindanah min chhoh tlangpui a, an vaiin min zui lut vek bawk. Chawl hahdam rawh aw, naktukah engkim a tha vek mai ang, ka u chuan a ti a. Ka nu chu ka bulah thu in a ngawi kar a, a hmel atangin enge ngaihtuah ka hre thei lo. Hmangaihna zawng zawng min pe thin a, vawikhat mah a fanu ni lo angin ka inngai chhin miah lo kha a ni a, vawi leh khata ka nu ni lo tih ka hre thut chuan min ti hamhaih zo a ni. Mamawih kan fanu i nih hi aw, tu pawn eng pawh sawi se, a ti sup a. Min kuh a, a bulah ka mu a, rei lo teah ka muhil zui ta thuai a. Kum thar lawmna zo a, tute pawn an hnan tan leh vek tawh a. Khami zan atang khan ka nu leh pa pawhin engmah an sawi chhunzawm ta lo. Rinpui erawh a rawn lang zeuh zeuh a. Vawiin hi kan inhual la ni tur an tih kha a nei a, eng chhuan lam hmangin nge an thulh ka hre lo a, ka zawt bawk hek lo. Mu leh mal ka la nei thei meuh lo va, ka hriat chhun erawh tun hma zawng aiin min ngaihsak tih hi a ni. Es, enge kan ei ang? Ka hre lo, i duh duh. Ka pindanah paper hmangin pangpar ka siam a, ka hun khawr a la tha tak a ni, nuam ka ti em em bawk. Aw, sawi se lo la, a nui var var a, ka bu nghat a, ka thil siam lai bawk chu ka tih chhunzawm leh nghal a. Nu Sawmtei hian ka chanchin engemaw tal chu a hre ngei tur a ni. Choka ka chhuk a, eitur a lo siam mawlh mawlh a. Lo thu rawh ka peih tep, a lo ti nghal zung zung a. Ka thutna tur chu pawt chhuakin ka thu a. Ka kutin ka biang ka dawm a, a che vel chu ka lo thlir deuh tawp a. A tui hmel lutuk, dawhkana eitur rawn dah en pah chuan ka ti a. Ei teuh ila tih pahin ka bulah chuan a rawn thu ve nghal bawk. Nu Sawmte ka tih chuan a thil ei lai chu chawl meuhin min rawn en a, tunge ka ni hria em chiang zet hian min en a. Ka sawi awmzia chu maw tunge ka chhungte tak tak i hria em ka ti nawn leh a. Ani hi ka hriat theih chin atang tawh a, kan ina awm reng a ni a, ka nausen lai pawhin a awm tawh ngei ang tih ka ring tlat a ni. Min chhan mai lo vangin amah chu ka en kar a, a hamhaih ve deuh tih ka hria. Es, kei chuan engmah hriat ka nei hauh lo, a ti a. Ka u khan a sawi a, nangmah hi zawt tur chein min ti a, ka tih chuan a meng phar deuh a. Ka u chuan a ti tak tak hauh lo a, min hrilh theih nana ka chhuan lang kual ve mai mai a ni. Es, min ring rawh, i chhungte ka hre hauh lo, mak ka ti lutuk zawk asin. I u kha chu lak ngei ni tih kha kan hre vek a. I nu leh pa, i pi leh pu te pawhin mahse nang chu enge kei chu ka lo ti thuai a. I nu khan a nei ngei che lawm. A rai a, chet pawh che tha thei lo hial a, kan duat em em a nih kha. An fak tak i ni lo hi mak ka ti reng asin. A hmelah chuan dawt a sawi lo tih ka hria. Ka nu khan nau pawh pai ngei ni si chuan chu naute tak zawk chu khuai nge? Damdawiin ah thinga kei nen min thleng tihna em ni ang? Thil kal dan chu a buai zo ta vek a ni. Mahse, enge thu dik chu ka hre chhuak em em tho ang. Ka hma thu Rinpuia chu ka melh kar a, kan inhualna kan thulh chung pawhin a beisei la bo chuang hauh lo aniang. Es, ka nei dawn che ka tih kha i la hria em? Mahse min nei leh dawn ta si lo a ti rawh, ka lo tih chuan a kut a hum ru a, ka hmu reng. Tun hma aiin a mizia danglam zual a, kan inhualna kan tih tawp atangin thla khat a ral leh tawh. Zu rim nam chunga lo kal chang lang a, zawl dawh zawka ka lo kawm a tul a ni tiin ka infuih hram hram a. I hrethiam lo a ni, ka nei duh che, engatinge ka duh te ka nei rem loh zel thin le? Harsa takin ka pal tlang a, ka duh ka hmu leh che a, ka neih ngei che tul, i hria maw? Ka neih ngei che ngai, a tawp lam phei chu a au a ni ber tawh. A awmdan mak zet chuan min ti hrilh hai viau a, engei hriat a, a awki a san em avang chuan keipawn ka awki ka san a, rum zet hian min melh a. Ka nei duh che tih pahin center table chunga pangpar kan dah chu paih thla pawp a, ka rak tuar bawk. Nu Sawmtei mang ang zetin a rawn tlan nghal thuai a, E si tha em, Rinpui, enge thil awmzia? a ti nghal thuai bawk a, khatianga chet kha ka ring lo a ni. Mi bawraw lutuk a lo nih hi. Ka khur der der a, a hriat ka hlau em em a, hlau lo ang tak chuan ka melh a, ka zam tak zet a ni. Ah, ka min rawn pan a, a ding leh thut a. Ka tihpalh tih pahin a chhuak zui nal nal a, sofa ah chuan ka thu hnawk a, ka lungphu rang lutuk chu ti reh tawmin ka thaw hawk hawk a. Nu Sawmteiin pangpar darh nuai mai chu chhar khawm sawk sawk a, ka nu leh pan lo lut ve chiah bawk. Ka awmdan pangai lo chuan rawn hmu thuai a, nu Sawmteiin thil awmzia a lo sawi zung zung bawk. Mamawih inhualna tih tawp ngawt kha a tan hriatthiam a har ve deuh bawk a, Hrethiam rawh, nangmah zawk khan ka pain a rawn ti a. Ka hrethiam alawm ka ti ve mai bawk. Ka nu erawh tawng miah lo a, ka pa ngai leh deuh hnu chuan choka lutin tui ka va in a. Nu Sawmtein min ngaihtuah hmel takin min en a, ka tha nia ka tih chuan ka nui lui zui bawk. Kar khat chhung chu Rinpuia pawh reh ta vang vang a, mak tak maiin ka ngaihtuah ang reng viau. Ka duh hauh lo tih ka chiang a, mahse enge sawi kha ka duh te ka nei a rem lo a ti nih kha. Harsa takin ka pal tlang a ti bawk a, kei ang tho lo ni ve sin, keimah kha min duh em vang pawh ni loin a lungngaihna hnem theitu a min ngaih vang pawh ni mahna. Hmelmah ni loin thian pawh kan ni reng thei sin, MS a pangpar rawn pek kha a thi tawh a, a pawt erawh ka la dah tha reng a, ka pangpar siam chawp ho khawi nan ka hmang a, ka nei reng tawh ang. Pa hna ka hmu a, ka nu leh pa chuan mak tih hmel zet hian min en a, Khawiah eng hna maw? Engmai sawi si lo a, ka nu pawh chuan a rawn ti a. Englo a nia, kindergarten-ah zirtirtu chutiang a ngai hleinem, dawrah pawh i kal thei reng alawm, ka nu chuan ngaihdan nih hmel vak lo hian a rawn ti sup a. Nu, ka tuina zawng alawm, nuam ka ti lutuk. A hma khan ni thum vel ka va kal chhin tawh a, nuam ka ti lutuk. Ni e, mahse primary kher chu i duh te chuan high school-ah thawhna tur ka hmuhsak ang che ka pain a ti leh a, ka lu ka thing a. Naupang bula awm a nuam ka ti alawm. Min ti hlim bawk a, han thawk ve chin phawt la ka nuin a rawn tih chuan hlim zetin ka nui a. Ka phone lo ri chu ka en a, rin lo takin Rinpuia a lo ni a, zanah ka lo leng dawn a, inthlahrun hmel tak hian a rawn ti a. Lo leng tura ka hrilh hnu a dah zui a. Naupang ka zirtirna tur picture chart ka siam mawlh mawlh laiin nu Sawmteiin min lo ko a, Rinpuia lo thleng tih ka hrethiam mai. Common room ah ka pa nen an lo thu dun a, reilote chhunga mi zia a thlak danglam ta em em hi thil mak a ni. Reilote hnuah ka pain min thawhsan a, bet lo zet hian a thu ve ni maiin ka hria. Es, a pawi ka ti, a ti sup a. A tha lawm ka tih chuan min rawn en zawk a, thian ang tak taka kan awm dunna hmasa ber a ni. Kan TV en chungchang kan sawi dun a, kan nui dun hak hak a. Mi sual tak te chu lo nih bik loh hi a. Ka mu chiah a, ka phone a rik avangin ka thu chhuak leh te te a. Aw, Nanu, min va ngai lo ve. Nangmah fe pasal neih nuam i ti lutuk, enteh nau ka pai. Tak tak maw thla engzat, thla khat. Wow, thla khat a i hre nghal a. Rei zet kan inbiak hnuin kan dah ve hram. Ka tlawh vat tur thu ka hrilh a, a pasal neih hnu khan thil tam tak ka tawn avangin inhmuh chu sawi loh. Mumal taka inbiakna hun pawh kan nei meuh lo kha a ni a, ka inthlahrung ve tak zet. Vawiin hi chawlh a nih vangin class ka kal lo va. Ka nu leh pa tan erawh holiday in awmzia nei thui ve teh chiam lo. Nu Sawmtei, a chhungte tlein a leng chhuak a, keimah chauh ka awm avangin ka tih tur chiang takin ka hria. Ka pa hnathawhna pindanah ka lut a, file hlui zet zet ka enkual a. Ka chanchin hriatna tur pakhat mah awm lo, nu Sawmtei min hrilh danin ka nu khan nau a pai tak tak ngei a, kha naute kha thi nih chuan lehkha engemaw tal chu ka hmuh ka inbeisei fan tho a ni. Ka pa dawhkan bik hnuaia drawer chu a inkalh leh khap tawh, thil engemaw tak a awm a nih ka ring. Mahse chahbi khawi ange ka hmuh thei ang, ka pa thil dahna kher chu engmah ka hre bawk si lo. Beidawng zetin dawhkan chu ka bawh a, ka pa diary ah ka hre thei mai thei sin. Lehkhabu dahkhawmna hnuai berah chuan diary hlui zet mai uk kharh tawh lo awm a, rang zetin ka la chhuak a, ka keu nghal vat a. A hun hman dan pawhin ziak a awm mang lo, a blank vek deuh thaw chu ni. Engtinge ka ti ang? A dang ka en leh a, exercise book lian tha zet ka la chhuak a, thil inziak a lo awm leh teuh lawi a, ka tana thil pawimawh tur erawh pakhat mah awm lo. Ka dah leh tur chu lehkha inthlep hlui hmel zet a rawn tla chhuak a, ka chhar a, ka pawt pharh nghal thuai a. Ka fanu hi tha taka i enkawl ka beisei, tun thleng hian ka la haw chuang miah lo che a. Ka fanu erawh ka hmuh phak ah a awm a nih chuan engtik emaw ka rawn hmu ngei ang tih hria la ka duh. I phal emaw phal lo pawh ni se, i thu ka vawikhat hnial la tur a ni ngei ang. Ka fanu min laksak hi hreawm ti tur ka ni a, mahse mi hausa tak a pa ngei bula a seilen erawh atan a tha zawk ang. A hmingah Esther Ramdinpuii tih lo phuah la, ka thil dil hnuhnun ber che ni rawh se. Ka chhiar zo chu ka meng phar awk a, keimah chanchin ngei a ni, ka nu dik takin a phuah, mahse ka pa bul nge seilian tura min duh chu enge awmzia ni ta ang. A hnuaiah chuan ka pa hming chiang zet hian a lang bawk a, a awmzia chu ka pa hi ka pa dik tak tihna a ni a, enge awmzia ni ta ang. Ka hmui ka hup a, ka mittui a rawn bu nghal zawi bawk. Ka pa fanu dik tak ka ni, mahse ka nu bulah thung chuan a tan fa lak ang mai ka ni tho a, ka nu hi a bum a, ka nu tak tak pawh a bum tho tihna a ni. Lehkha chu ka la a, pindan ka chhuahsan a, a fa dik tak pawh fa lak anga min chhuahtu ka pa hi pa dawih zep tak a lo nih hi. He thui ka nuin a hre hauh lo ni ngei ang. Dar sawm dawnah ka pa rawn haw a, ka biak ngei a tul a. An pindanah ka lut a, Mambawi eng nge ni ta? ka nuin a lo ti thuai a. Ka pa pawh inbual zo hlim tih hriat zet hian a sam a hnawng chap bawk. Nu engkim ka hre ta rau rau bawk a, tunge ka nih? Chuan, ka u Rosalini pawh hi an ngaih reng avang chuan khawngaih takin thu dik hre turin ka upa tawk tawh lawm ka ti nawn leh a. Ah, i u hi chu home atanga kan lak a ni. Kan lak lai chuan kum khat pawh la tling lo. A nu leh pa te chu chin hriat tur an awm lo, mahse Mambawi, kan fanu te ve vei nia lawm hlauthawng rilru zet chuan a ti chhuak a. Chuan kei ve hi, ka pa zawk chuan min chhang se ka duh vangin ka pa zawk chu ka melh kar a. Nu hmel tha tak mai la naupang zetin a enkawl thei loh che avangin kan hnenah i pian tirin ngaihngam takin a kalsan che a, ka nuin a rawn ti leh a. Chuan, nu Sawmtei nau i pai ngei tih a sawi a, i fa dik tak chu ka pian hun lai khan a piang ve bawk a. Chuan, a boral tihna em ni? Ka nu chu thaw hak a. A sawi hreh hle tih hrethiam vek mai la ka hriat ngei a tul. Mambawi, mi zawng zawng kan bum ta emaw kan ti a, thu dik tak chu a lan hun a awm ngei thin alawm tiraw? Ka pain a rawn ti a. Ka tih lai khan nau ka pai tak tak lo, a der vek a ni. Thaw ka la vang vang phawt a, min rawn en leh a. Ka pumpuar te kha kan tih chawp vek a ni. Kei hian nau ka pai thei lo a ni, a ti a, mak ti zet hian kan en a. A ngawi vang vang a, khatih lai khan i nu khan a fa kha enkawl theih loh vangin ka hnena pek a duh thu a sawi a. Tichuan i nuin a pai lai che khan a thla mil ang zelin ka pum kan ti puar chawp a. Nei ang chein damdawiinah kan lut a, i nu khan a neih ve leh che ka kutah a dah ta che a ni. Ka mittui a rawn far zung zung a. Ka fanu lo angin inngai suh, ka tan midang an awm chuang lo, a ti leh a. Ka pa erawh ngawi reng thung. Rei tawng lovin kan ngawi vang vang a. Coffee ka va siam ange, zanin atang chuan sawi chhuak tawh lo ang u tih pahin ka nu chu pindan a chhuahsan a. Mambawi, i rilru ti hah lo la, TV va en dun ang ka pain a lo ti ve nghal a. Pa, engkim ka hre vek. Engatinge ka nu leh keimah midang zawng pawh min bum i tum, min kal pel zet tawh pawh chu ding dat a. Mak ti zet hian min en a, I fanu dik tak ka ni tih hi ka hria tih pahin lehkha phek hlui lam tawh chu ka lek va a. Ka pa hrilh hai hmel chu ka haw tak zet. I fanu dik tak ka ni tih hi engvanga sawi chhuak ngam lo ngei nih? Ka aw chu ring lam mam ni. Mambawi, engtinge i hriat? a ti a. Phat pawh tum ei loh chuan a dik zia ti lang chiang viau. Nupui nei lai rengin ka nu kha inzawmna i neihpui a, min pai ta a. Mahse khawvel hmuh a i pho lang leh ngam si lo a, chuan ka nu hi dawt i hrilh ta a ni. Ka nu tak tak khan kei hi min enkawl thei loh vang a ni lo. Nangman mualpho i hlauh vangin i vo bet a ni ngei ang. Chuan ka nu bulah falak angin min la bawk a. Ka pa, min dawih zep per i lo nih hi, ka thaw chham lek lek a. Ka pa hmel chu a dang sawp sawp thei hial. No tla keh chhuai ri ka hriat chuan ka hawi phei vat a. Ka nu chu mak tih hmel zet hian a lo ding khawng lah a. Kan thusawi zawng zawng te kha a hria tih a hriat theih. Duh tak ka pain a ti nghal ruai bawk a, inherin ka pindan ka pan a. Ka thil tawn zawng zawng te hi mak a ni, zo zai tawh lo, a rapthlak zawk a ni. Ka rizai chu ka hmer ngawt ngawt a, aw rawl chhuah meuhin ka tap a, engtikah nge ka mittui te hi hul ve theih dawn ni? Zankhua in chhin khat pawh ka chhing lo, ka nu leh pa te kha engtin nge an awm ka hre zui lo. Ka nu dik tak zawn chhuah chu ka tan thil harsa tak a nih ka ring ta lo, mahse ka pa khan min hrilh duh kher angem? Falak ka ni tih ka inhriat hnuah ka pa chu ka pa dik tak a ni tih ka hre tel leh a. Lawm tur ka nih laiin ka lawm hauh si lo. Hna ka chawlh ngawt theih lo vangin ka insiam a, ka phur loh ber tum a ni hi a lawm e. Naupang bula awm chuan rilru hahna bo va ka nui ve reng thei ta tho a. Miss ka len hunah nangmah ang ka ni duh awmawm hi chuan a rawn ti khauh a. An dil chut a, an inhek reng thin bawk. An rilru thianghlim zia ka hriat chian em avangin naupang ka ngainatna zual telh telh zel a nih hi. Keimah chuan nih ve ka duh miah lo, an ngaihtuah thiam ve mang dawn si lo. Ina haw ka hreh em avangin ka tawi khawmuang vel a, awm reng theih lah ni hek lo le, ke in muang changin ka kal a. Indang luah tur emaw ka zawn mai ngai dawn a nih hi. Tun hma ang kha kan pha tawh ngai dawn lo tih ka hre chiang em em si a. Inchhung ka luh chuan a lo reh thap a, pindan ka pan tlang nghal a. Hmanhmawh lo zetin ka inthlak a, ka nu leh pa te kha engtin an awm zui tak ka hre si lo. Pindan a tawm reng theih lah ni hek lo le ka chhuak leh ta nge nge a, ka nu chu an pindan atangin a rawn chhuak ve chiah bawk a, tap nasa tih hriat tak hian a mit a bui lak bawk. Ka dem hauh lo, a pasalin a lo bum reng a ni tih a hriat chhuah miau si chuan tunge rilrun a lo awm teh lul ang. Kei min huat phah a nih pawhin ka dem hauh lo vang. Min rawn hmuh chuan inbe lawk ila a ti sup a. A hmel atangin a ngaihtuah ka hre thei. An pindanah bawk an inzui lut leh a, ka tihpalh ka ti ringawt a, sawi tur ka hriat hmasak ber a ni. A mak ka ti lutuk hi ka la awih thei lo chu a ni. Ka hrethiam alawm, nufa ni loin mi hrang ang daih kan niin ka hria. Kum 21 chhung min enkawl tawh a, tun ang hun hi la thleng ang tih a rin ka ring bik lo. Awmdan tur pawh ka hre lo, ka fanu ang chiahin ka ngai thin che. Mahse i pa fanu tak tak i lo ni reng tih ka hriat hian min ṭhawng lo thei lo. A thaw hak a, ka pa rawn lut a, eitur a rawn keng bawk a. Vawiin khan hna chawl a ni ngei ang, ka ding dat a, ka pa chu ka kal pel a. Kawngka zawn ka thlen chuan Mambawih a rawn ti sup a. Engmah sawi suh ka ti nghat a, ka chhuahsan nghal. Ka pa hi ka hua, bum hmang ang maiin ka ngai ni. Zanriah kan kil lai pawhin tumah kan tawng lo. Hnawsawmtei pawhin mak a ti viauin ka ring. Chaw ka ikham hnu lawkah Rinpuia a rawn leng a, min hmuh chuan a lo nui var var a, I thingpui lum ka in chak a, a ti nghut a, vawikhat mah ka thingpui lum a la in miah si lo a. Ka siam ang angin i a ngai nih chu ka ti let a, a nui hawk hawk a, a bu nghat bawk. Choka ah pheiin thingpui ka lum sak a, ka dam chhungin ka vawi li lumna bak a la ni lovang, a tui teh chiamin ka ring lo bawk. Thingpui nen ka let leh a, ka pe a lawm hmel zet hian a lo ban nghal a, a in chu chik zet hian ka en a, enge khati vawk a min en? A tui lo i tih hmel em alawm? A tui ve tho, ngeiawm sia maw? Ka nu lo phei a, ka bulah rawn thu a, ka awm dan a lai zo vek ni maiin ka hria. Rinpuia nen thil an sawi dun a, engmah thleng lo ang mai hian a awm a. Es, ka sawi chu i hria em? Maw? Ka phu deuh zawk a, enge i lo ngaihtuah le? Sawi tha mai la. Lo inkawm ru tih pahin ka nuin min thawh a san nulh a. Naktuk hi ka birthday nia, chuan present tha deuh i phut a. Lawmna party a lo kal ve la ka duh a tih pahin card min pe nghal a. Silver rawng pui zet mai hi a ni. Wow, card pawh chu bei sial ve. Dar sarih ah ka lo lam ang che. Birthday boy ber i lo chhuah daih te chuan keimahin ka lo kal ang, a ner kual vel a, a nui hak hak bawk. Miss, ka pencil a bo. Ka hma mipa naupang chum zet chu ka melh a, a biang a puar tan reuh a. Engtin i tih bo theih? Miss, saw sawn a la aniang tih pahin a thutna bul a thu chu va kawk a. Aw le, hei hi la la ti bo tawh suh. Thank you miss, ring zeta tih pahin a thutna panin a tlan let a, ka nui var var bawk. Kan pan hnu chuan hmanhmawh zetin ka haw nghal a, Rinpuia birthday party ah khan kal ngei ka duh si a, washroom ah lutin ka inbual nghal zung zung a. Zanriah pawh hma zetah keimahin ka ei phah. Zanina ka hak tur lam reng ka ngaihtuah lo, ka wardrobe chu ka hawng a, ka inkual dan dan a, ka buai em avangin ka lo manghilh daih a ni. A pawi lo e, Rosaline-i te inhual nia ka hak kha ka ha mai ang. La chhuakin ka khumah ka pharh duai a, ka sam la hnawng deuh chu ka chhem ro pah a. Ka pindan kawngka rawn inkik avang chuan ka thil tih lai dahin ka va hawng a. Nu, aw hei ha rawh, zaninah chuan ka khuma ka kawr dah chu a rawn en a, hei hi tha zawk ang tih pahin ka kawr chu a khai tha mawlh mawlh a. Aah, nu ka van lawm, a nui var var a, i ngaihtuah ka lo ring reng a nia. Tikha chuan zanin a inalh ber ang, ka darah rawn beng thak thak a, min chhuahsan zui nghal a. Ka mittui rawn parol ringawt chu duh lovin tih kir tumin ka mit ka khap sak sak a, tun hi lungngaih hun a ni lo, ka thinlung takin ka lawm a ni. Darthlalang hmaah chuan ka ding vang vang a, ka nu kawr min pek maroon colour chuan ka vun a tilang nalh zualin ka hria. Ka ke chen vel thlengin a fual a, a hmawr lam chu a arh deuh hlek. Ka hnung lam chu lang thui leh pek viau, ka sam ka kal a, hma lamah ka hui thla vek bawk. Inhnuai ka chhuk chuan i nalh lutuk nusawmtein a lo ti chul a, kan nui ho dar dar a. Duan va thlah che rawh se i bo palh ang a nuin a tih lai chuan Rinpuia rawn lut hlawl a, min en vang vang phawt a. A nui suk a, in inthu rual a ni maw? Nusawmtein a lo ti ve bawk. Maroon colour coat suit a hak vang a ni. Amah palian a, a ngo bawk a, a inhmeh takzet. Kamis var thianghlim zet a ha a, a chungah waistcoat a ha leh a, a coat chu a kutah a keng a. Zanin chu ka hmu tha hle mai che, a rawn ti sup a. Ka ner nawng nawng chu hmuin a nui hawk hawk a. Pawnah chhuakin motor kawngka chu a hawng khap a. Tun tum chu min hnial lo la, a rawn ti sup a. Ka thu lut a, hlim hmel zet hian a rawn thu lut a. Khawi hmunah nge? Ni tak e, Zema bawka kan insak thar a, a la ruak vek a, ka bu nghut a. Zema bawk kan thlen thleng pawn kan tawng leh ta miah lo. Motor a tih din chuan ka hawi chhuak vat a, kawngka min hawn sak a, chhuah pahin mi an tam viau elaw ka ti nghal var a. Kan hma building lian tha zet chu ka en a, light rawng hrang hrangin a di neuh neuh a, tawng thawm leh nui hak hak thawm te, music ri thlengin a hriat vek miau a ni. I duh ai chuan an tam mai thei, ka nui hak a, hreawm ka tih ka ring lo ve tawp. Inchhung kan luh chuan dim light an lo chhi a, ka beisei ai tam an awm bawk. Wow, birthday boy chu rawn tlai hle mai, mi pakhat rawn kal phei min chibai nghal a, chik zet hian min en chhuak vek phawt. Mahse rawn tlai chhan hi a tha tho ve, a nui suk a. Es, hei ka thianpa Victor-a nui lui sangin ka chibai let a. E, chuan i hria em? I Chawke company Mizorama branch an rawn hawn tharah khan team leader tur a nih hi a hausa khawp ang, Rinpuia bawk chuan a rawn ti let a. Ka hre tawh nge, mahse ka lo ngaihven ve vak lo. Mai mai thin chu hian Victor-a bawk chuan a rawn ti leh a, mi dangin Rinpuia chu an rawn bawr deuh takah chuan sawi zuina hun a awm ta lo. Ka hriat loh deuh vek te an ni. Nanui pasal Mike-a lo kal ve a, ka hmelhriat awm chhun a ni. Rinpuia chu neitu ber a ni bawk a, a vir buai vat vat bawk nen a bula awm reng thei ni hek lo. Mi dangte che vel chu ka en mai mai a, a then an lam a, a then an titi a, a thenin zu no an dawm far bawk. Nuam i ti meuh nang e, ka bulah Mike-a leh Nichina Rinpuia thianpa Victor-a khan rawn kal a, ka thutna bulah an thu ve nghal. Na nui eng e ana ka tih chuan ka duat lutuk a thau khup mai, a nui huah huah a. Rinpuia kan lam pana rawn phei chu ka en reng a, in inkar hi tawp fel tak tak a mi? Victor-a zawk chuan a rawn ti sup a, mak ti zet hian ka en let ha a. Hlauthawng suh, kan thian ho hi chuan kan hrethiam viau a nia a ti leh sup a. Ni e, kan inhualna kha tlang zarh a nih hmain tih tawp a ni a, hre vak an awm lo. A thiante hian an hria nih chuan a awm lo hran lem lo ve. Ka bu nghut a, sawi ka duh lo tih a hrethiam a ni ngei ang a ngawi ta reng a. Hetah in lo thu vek a, Rinpuia chuan a rawn ti lang lang a. Zanin chu kan chang mang si lo che a, Mike-a'n a lo ti nghal var a. Rinpuia rawn kal ve nia, Victor-a chuan a ti sup a. Tui chanchin ngen sawi ka hre hauh lo nain Rinpuia hmel chan tawlh tawlh dan atangin a duh lo zawng a sawi tih ka hrethiam nghal vek. HOK company angin Mizoramah branch thar an rawn hawng hi mak e ka lo tia. South India lamah chuan ka hriat danin branch pakhat chu a awm a, i van nei mang e, thil dang a rawn sawi kai zeuh a. Ni e, a lawmna party buatsaih ngei tul ang, Mike-a'n a rawn ti ve bawk a. Mai mai cheu, in dinhmun zawng phak rual a nih loh hi Mike-a'n a lo ti ve bawk a, a nui ho ta dar dar a. Intur i duh em? Victor-a'n a lo tih chuan ka lu ka thin san a. Juice pangai ka lo laksak ang che i duh em ang chu tiraw? Ka nui suk a, ka bu nghut bawk. A tho thar a, Rinpuia ka bulah rawn thu nghal a. Ka hma hmeichhe pahnih rawn kal chu ka en a, pakhat zawk chu a sam nghawng chen vel a sei ni. A inchei dan a sexy phian leh nghal, pakhat zawk chuan kawrfual simple zet a ha a, a sam a kawng thleng vel a sei chu thlah tawp a, a nu tak zet. Chik zeta ka lo en chhan pawh Rinpuia awm dan a danglam thut vang a ni. Hi Rinpui, happy birthday! Sam tawi zawk chuan a rawn ti nghal a, min hmuh chuan a ner nawk bawk. Ka lawm hle mai, a ti sup a. Hey Cindy, ka rawn hruai a, za lo zet hian a nui har har a. Cindy nuam in ti em? Rinpuia zawk chuan a ti a. Aw, zam hmel zet hian a ti sap a. An kalsawn thleng pawh chuan Rinpuia'n a en zui ta reng a, a thaw hak bawk. Cake zai hun a nih chuan kan ding bial laih a, kei erawh a hnung berah ka thu thung. Happy birthday tih hlan sarual a kut an beng dar dar bawk. Rinpuia nen i inkarah hian eng nge awm? Nichin a sam tawi nu zawk kha a ni. Thian ka ti nghut a, a awm dan chuan min ngainat loh zia ti lang a, kei pawn ka lawm bik hek lo. A ni maw? Ka ring a ni, a rilrui luah thei dawn chuang lo. A nui lui leh sawng a. Wow, a rilru luah i tum a ni tih a hriat mai. A hmel a chang nghal tawlh tawlh a. Ka rin dan chu a sual lo tih ka hre vek. I ngaihdan le, a nui suk a, midang awmna lama pan a, ngeiawm hian a. Dar 11 velah Rinpuia bawkin min thlah a, Mike-a'n min thlah tum viau mahse Rinpuia'n a rem ti tlat lo. Midang la haw lo an awm nual a, min ngaihtuah vang a ni ngei ang, min thlah ni. Amah chu a hmunah khan a let leh ang. Kha nu kha tiraw? ka tih chuan min en zawk a, Tu maw? Aw Cindy kha nge sam tawi zawk kha? Sam tawi zawk kha Rachel-i nia, a lan dan ang kha mi zia ni nghal. I ngaina lo ni maw? A nui hak a. Deuh lo, Cindy kha ni maw? A thaw hawk a. A pawi lo, sawi duh loh chuan motor chu kawng sirah a ti ding chawt a. Hma lam a bih ngur ngur a. Cindy kha ka hmeichhe hmangaih em em a nih kha. Ka tawn hma che kha chuan a tawp chut a. Tunah pawh i la hmangaih. Rachel-i kha chu Cindy thiannu mai nia ka hre chiang ve lem lo, min rawn en a. Enge ka that tawk lohna niang tih ka ngaihtuah fo thin. Cindy kha ka theih tawpin ka hmangaih a, ka duat bawk asin. Ka neih zawng zawng ai pawhin ka thlang bawk, mahse maw mipa dang vangin min phatsan a. Chutiang ti duh tur hmel a va pu si lo ve, ka rilru tak tak ka sawi. Hmel lan dan ringawt hi ni lo nia, ka tawn che khan Cindy thlak tu turin ka ngai che a. Midang vang bawkin min hnar a nih kha tiraw? A ti sup a. Keimahni lam chu duh tawk teh ang. Hriat duh dang i la nei em? A nui hawk a, ka lu ka thing nar nar bawk. In ka thlen chuan ka chau ve nghulh thei. Ka nuin TV lo en a, ka pa erawh ka hmu lo. An inkar a la tha rih lo ni tih ka hria. Inthiam loh nan nasa tak ka nei a. Mahse, kha thu kha ka thup bet ngawt thei si lo. Pa, min en ha a. In luah tur ka zawng a, engvangin ka nuin a lo ti thuai a, engati nge ka pain a lo ti ve bawk. Vawi tam tak ka ngaihtuah tawh a, ka thutlukna a ni. Nuam i ti lo em ni? Ka pain a rawn ti leh mauh a. Chutiang a ni lo, kum 21 ka ni ve tawh a, mahni a intodelh te pawh ka zir a ngai ve tawh lawm. I nu nen chauh kan ni dawn asin. Pa khawngaih takin ka rawn kal ziah ang. A tha e, in luah tur zawn a tul lo. Ramhluna kan insawi hminga kan dah ni tho va, chu chu i nei a hun tawh niang, mak ti zet hian ka pa ka en a. Naktukah lehkha ka pe dawn che nia, a ti leh a, ka bu nghut mai. Ka nu leh pa ka huat vanga chhuahsan tum ka ni lo. Min hmu piangin ka nu hian ka pa in a phatsanna te a hre reng dawn a, a rilru na thar leh thin ang, chu chu ka duh lo a ni. Ka fanu i nih hi aw, ka nuin a rawn ti sup a. Min kuah nghal a, ka puitlin theih nan alawm ka tih. Ka lo kal ziah ang ka ti ve bawk a. I mamawh piang rawn sawi ziah ang che a ti leh a. Ramhluna ka in tur chu ka en a, building chhawng li ni. Mi dangin an luah vek a, ka awmna tur first floor erawh ruak thung. Ka pa sawi danin an chhuahsan a la rei lo a ti. Ground floor chu parking na hmun a ni a, a sirah lian vak loin ei chawp dawr a awm ve ran bawk. Kawngpui an mai a nih avangin a hlawk thovin ka ring. Ka awmna chung second floor leh third floor chu chhungkaw pangngai takin an luah a, luah man erawh ka rin aiin a to. Hetah pawhin vawi hnih chauh ka la kal a, luah man lam ka lo ngaihsak ve ngai miah lo. Sitting room zau ang reng tak choka hrangin a awm bawk a, bedroom pawh pathum lai a awm. Bedroom tinah washroom a awm vek bawk. Ka luh hmain bungrua kan dah lawk vek a, in luah lai te pawn min rawn pui bawk a, kan hlim phian. Keimah chauh awm tur ka nih vangin pindan pahnih ruak ngawt tur chu hlauh chang ka neih ka hlau leh deuh bawk si. Ka in a nih tak avangin luah man zawng zawng pawh ka pa in nei nghal vek turin min hrilh a, awmpui nei turin min ti bawk, chu em zawng ka mamawh lo ang. Ka chungah chhungkaw hnih in an luh a, ground floor a dawr luah man te nen hna thawk lo mai la ka nghei lo ang tih ka chiang. A chung ber erawh sak leh tura ruahman mek a ni a, sak belh tawh lo mai la ka pawi ti lem lo. Ka pa chu ka pindan ah rawn lut a, ka thawmhnaw ka lo siam mawlh mawlh a. Mambawi, min huat vang a ni em? a rawn ti nghut a. Ni lo ve, in dangah awm lo la ka la ti fan tho. Pa, hriatthiam tum rawh, mi hrang kan ni dawn chuang lo a. Ka nuin min hmuh piang a, a rilru na thar tur hi ka duh lo. Ka tan pawh puitlin zirna tha tak a ni bawk ang. A bu nghut a. In danga ka insawn hi a rilru zawng zawngin a rem ti lo tih ka hria. Naktukah i insawn anga kan inhi ruak vek dawn a nia. Ka lo kal ziah ang, ka nui var var a. Ka ute nupa in chuan rawn ei a, midang ka hrilh lem lo. Mahni chauh awm tur ka nih vangin fimkhur a ngai dawn viau bawk si. Ka thlang che bung riatna. A nuam mang e, Lucy chu ka khumah chuan a mu dar dar a. Ka insawn atangin ni hnih a liam leh ta. Ka thian mipa ka rawn hruai thin teh ang, a tih chuan a teuh lo mai ka lo ti vat a. I khirh bawk si, ka tih tak tak ring suh, nangmah chauh i awm tur hi ka ngaihtuah che lawm a ti leh daih a. Kan pahnihin chaw kan ei a, a riak ve nghal bawk. Ka fanu hmuh che ka chak lutuk a, nu hmel tha tak maiin a tih chuan ka pan nghal a, mahse ka hnaih thei der lo. I lo lian tawh hle mai, a nui var var a. Ka hmuh tawh ah a la hmel tha ber awm e. Min kalsan suh, ka au tuar tuar a. A awmna a hla telh telh thung, min nuih var var a, a bo daih. Ka thu chhuak hlawl a, ka thlanin min bual huh vek bawk, sana ka en a, dar li chiah. Ka mumanga ka hmuh kha ka nu tihna a mi, min hmuh chak chu a sawi a, ka hmuh ngei a ngai ni. Khual a thim avangin ka mu tha leh a, ka muhil thei der lo leh nghal. Ka tho ta nge nge a. Ka inbual sawk sawk a, khawvar rualin kan inpanin ka kal nghal a, taxi lak mai tur awm lo leh ta nghal a, ke inthui zet ka kal hnuah ka hmu ta hram a. Nu Sawmtein min hmuh chuan mak a tih hmel viau, a la hma em bawk a ni. Ka pa tho tawh em ka tih chuan a lu a thing a. Lo thu rawh, thingpui lo in la, a lo tho ve mai ang a tih zawm a. Dar sarih rik hma deuh chuan ka pa chuan pindan atangin a rawn chhuak a, min hmu chu a phu chiang kher mai. Biak che ka duh a ka ti nghal vat a. Aw, lo kal rawh tih pahin ka pindan ni thinah chuan kan chho a. Nizan ka mumangah ka nu ka hmu a ka tih chuan mak tih hmel zet hian min en a. Min hmuh chak chu a sawi ni, khawi nge ka nu ka hmuh thei ang ka tih chuan Mambawi, i nu chu a boral tawh a ti a, enga? ka ti vat a, kum thum i la tling lo deuh ang, motor accident avangin a boral a a ti zui a. Nizan ka mumangah khan min hmuh a chak thu a sawi sin, ka hmuh hma hauhin a lo boral tawh maw? Ka pa chuan a inthiam loh thu a sawi mawlh mawlh a, ka beng a rawnga erawh a lut hauh lo thung. Ka nu thlanawmna min hrilh a, ka mittui a tla nghal zawi mai. Ka pindanah chuan ka thu vawng vawng a. Nizan ka mumangah khan ka nu hmel chiang takin ka hmu anih kha. A hmel awm dan tal ka hria lawm ta a. Nanui nau a neih thu mai khan min rawn hrilh thut a, a nei la hun si lo, thla sarih chauh la ni. Class zawh veleh hmanhmawh zetin ka kal nghal a, damdawiin kawtah Lucy nen kan inhmu hlawl bawk. Nanui chu khumah lo mu bam a, naute chu an ur rial lo ni. A tha em? Mike-a chu bu nghat a, Mike-a nu leh pa bakah Nanui nu leh pa an awm a, i duat lo ni maw? Lucy chuan a rawn ti leh zauh a. Naute in rawn chhuah chak tawh lutuk a niang, Mike-a'n a ti ve bawk. Naute leh Nanui pawn tha a lawmawm viau. Lucy nen riahpui duh viau mai la an phal tlat si lo a. Khawthim dawn ruaiah kan haw san ta rih a. Lo riak rawh, nizan ka mumang nen, ka nu boral tawh thu ka hre thut bawk nen. Mahni awm ai chuan Lucy nen a awm dun chu nuam zawk ngei ang. Ka chhungte kan call ang, a awlsam thei nia, kan inpanin kan haw dun a, kan chawhmeh tur kan lei haw bawk. In kan thlen chuan ka thu hnawk a, eirawng kan bawl peih lo ve ve a. Ka tih thin danin eitur kan chah leh ringawt a, eirawng bawl ka la thiam vak lo vangin pawn lama mi ka ei tam zawk mah. Mahse, ka inzir mek zel a, ka thiam ve thuaiin ka ring. Ka rawn kal dawn, Rinpuiin a rawn ti lang lang a, keimah ka awm hnuin vawi khat chu rawn leng tawh a, mahni chauh awm ka nih vangin rawn kal tam lo se ka duh a, a hrethiam ve chuan ka hria. Lucy awm tho bawk a, pawi lovang chu lo kal turin ka ti zui ve mai bawk a. A hnu lawkah door bell a lo ri nghal a, amah chauhin a ni lo a, Victor-a nen rawn inzui lut a, Lucy awm chu tih zia hlauh. Ka tawng ve vak a ngai lo a, Victor-a'n min en leh dauh dauh thin chuan Ka awm a ti nuam lo ru teuh mai. Inrinni ni a, khua thiang nuam a, in a awm mai mai nan chuan a uiawm viau ang. Kei pawh kalna tur ka nei vangin ka insiam mawlh mawlh a, kawr fual ka ngal chen vel a sei. A ban tlawn ka ha a, handbag ka khai a, ka sam ka thlah tawp a, makeup ka hmang lo. Taxi la in ka kal duhna hmun ka thlen chuan ka chhuak a, taxi tlan leh leh thleng chuan ka ding vang vang phawt a. Helai hmunah in vawi khat chu ka kal tawh, MS-a pa thlan kan tlawh ni kha. Tunah ka nu thlan tlawh turin ka kal leh dawn a ni a. A reh hle a, hlauhna in min tham a, ngai pawimawh duh loin ka kal lui ve zel a. A thlanawmna tak ka hre lo a, ming inziak chu ka chhiar thla zel a, a mawng lamah a awm a ni ngei ang. MS-a pa thlan chu ka kal pel a, helai hmuna MS-a nena kan kal tum khan mak tak maiin lunglenna leh khawhar riauna ka nei nih kha, a chhan tur awm ang kha ka hre hauh lo a, mahse tunah chuan ka hrethiam tawh. Helai hmun ngeiah hian ka nu ruang zalh a lo nih vang a ni ngei ang. Ka chhuk zel a, ka hmu ta hram e. Vanlaltluangi kum 23 thih chhan accident. Thla lung bulah chuan ka thu hnawk a, nu ka lo kal a nia ka ti sup a. Ka thu vang vang a, ka mittui a hul hlauh thung. Hlauhna bawkin min rawn tuam leh a, ka hawi kual a, ka hmuh phak chin chu thlan vek a ni. A reh ruih mai bawk. Ka lo kal leh ang ti supin ka inher a. Hmanhmawh zetin ka kal chho nghal hlawk hlawk a, MS-a pa thlan bulah chuan ka ding dat a, ka tihpalh ka ti sup a. Hmanhmawh zetin ka kal leh nghal a, taxi lah a la vang em em zui leh nghal. Keiin ka kal ta ngawt a, ka bula motor lo ding dat chu ka en a, ka rin loh takin Victor-a a ni. Lo chuang rawh a ti sup a, ka lu ka thing a, ka la nel vak lo bawk nen. Rawn chuang mai rawh, Mike-a ka kan dawn a a rawn ti leh a. Engati nge? Nimin khan road accident a tawk alawm, i la hre na nge? Ka hre hauh lo, Nanuin nau a neihna la rei lo viau sia, a rilru mang ang ngawt ang. Motor ah chuan ka lut nghal a, Enge a, an serious viau em? ka ti nghal zung zung a. Nimin kha chuan kan hlauthawng hman deuh a, mahse hliamna lutuk a awm lo ve. A mal ro pelh deuh a, chu chauh chu ni tawh. Nanui kan call ange ka tih chuan a bu nghut a. Nanui ka call chuan a pick up rang kher mai leh nghal. Ka hriat mai lo vangin thupha ka chawi nghal zung zung a, a rilru mang angin min rawn hrilh kher ka phut lo. Kan lo kal ang tih pahin kan dah a. Min ngaina lo lutuk a Victor-a chuan a rawn ti a, thil dang ka lo ngaihtuah daih bawk nen ka phu zawk thei. A teuh lo ka ti ringawt a, a nui hak a. Thian tha tak kan niang chu a rawn tih leh chuan teh reng mai ka ti ve mai a. Traffic jam avangin kan tang rei phian leh nghal a, eitur lei la tih vangin kan lei teuh bawk a, pawisa ka pek a phal der lo leh nghal. Lucy ka bia a, a hriat ve chauh thu leh a inthiam loh thu a rawn sawi zung zung a, vawiinah rawn kal ve hman lo vangin naktukah ka kal mai ang a ti zung zung a. Rei zet traffic jam a kan tan hnuin kan thleng ve ta hram. Motor dahna turah kan buai leh phawt a, private hospital changtlung taka kan nei ve te pawh i parking hmun tha an nei lo tlangpui nih hi. Mike a awmna cabin kan thlen chuan kan lut nghal mai a, Nanui bakah Mike a nu a awm bawk a, Nanui naute lo awi dar dar chu kan hmu bawk a, in lo thleng maw? a lo ti vat a, Aw, duh ang pawhin kan lo kal hma thei lo, ka nui sang a. Mahse min hnungchhawn zawng a ding mi pakhat rawn hawi ka hmuh chiah chuan ka nui hmel chu a tawp riai riai a. A la ngai vek MS ka ti sup a. Washroom atanga hmeichhe pakhat rawn chhuak chuan kan kal mai dawn mi? a rawn ti nghal a, ka en nghal vat a. Hruai i ni. MS-a chuan min melh run a, a hmel atangin a ngaihtuah ka hre thei lo. Lawm hmel pakhat mah pu hauh lo thung. Ka awmdan a danglam vek, ka thinphu a rang a, ka mit sulh hian ka hria. Ka darah Victor-a chuan a rawn dawm vat a, hnai zetah min en chungin min ngaihtuah hmel tak hian I tha em? a ti nghal thuai a. Ka bu nghut a. Nanui rawn ding nghal thuai a. Hetah lo thu rawh. A, ka tha, MS-a chu ka melh zawk a. I tha hauh lo, Mike ai pawh hian i that loh hmel zawk. Victor-a'n a rawn ti ve leh a. S, kan inhmu kha tle mai, ka thut rual chiahin Hruaiin a rawn ti nghal. Ka en zeuh a, ka nui lui sak bawk. Nanui chuan hrethiam zetin Mike-a chungchang min hrilh mawlh mawlh a. Ka rilru erawh ka pia ding hnenah chuan a awm vek thung. A lo haw tih ka hre hauh lo a, a lo hawna la rei lo viauin ka ring. Chuti chung chung chuan Hruai nen a inzui leh chat chu ni si a. A awmdan Rose-in min hrilh khan beiseina ka lo nei ve ngawt a, a rukin ka lo nghak a ni si a, zahthlak tak a ni. Victor-a leh MS-a chuan inchibai a, kan kal mai dawn sin tih pahin Nanui chu en a. Ka va melh zawk a, duh hmel zetin Hruai-i nuih suk a. A lawmawm lutuk buai chung chungin in lo kal a, Mike-a nu chuan a lo ti mawlh mawlh a. A awm dan tur ka hre miah lo. Mi ze hlauh ang mai ka ni. An chhuak chu thaw huai tur ka nih laiin ka pik zual emaw tih mai tur a ni. Nanui leh Victor-a zawk chuan tawng mawlh mawlh a, eng en sawi erawh ka hre lo. Nanui fa Mike-a nuin a pawm chu ka pawm sak ta ngawt a, a chum biang reuh va, duhawm tak a ni. Ka rilru kal ding lutuk tur chu a la peng ta deuh. Rei mawi tawk vel kan thut ve leh hnuah chuan Victor-a'n haw a rawt ta hlauh a, Nanuin min thlah lui a, Victor-a'n motor a lak chungin i chak tawk tawh a nia a ti mawlh mawlh a. Ka tha lawm, ka beisei, Victor-a rawn lan tak avangin ka lo kal leh vat ang tih pahin kan tlan liam san a. I ril ṭam em? Ka lu ka thing nar nar a, mahni awm ka duh em ka hre chiah lo. Ka ṭap ringawt ang tih ka hlauh vang a ni ber ang chu. Victor, Umm, sawi la, ka ril ṭam leh si. A nui chhuak hawk a, chawpchilh deuhin a rawn ṭam a ni maw? Keipawh ka nui ta ringawt a. Red paper-ah aw, a hnai ber ang. Khawiah pawh pawi lo. Motor atanga ka chhuk chiah chu Rinpuia rawn lang hlawl a, Nangni pahnih hi lungawi hmel vak loh hian a ti chhuak sup a. Mike-a kan va kan a, ka chhang let leh nghal thuai a. Chuan khawiah nge? Red paper-ah khian thil kan ei lawk dawn a. Ka chhan hmain Victor-a'n min lo tih khalh a, a bu ve nghut a, kan inzui tlang ta dial a. Midang an lo awm vak lo bawk nen, cabin a ngai em? Rinpuiin a tih chuan ka lu ka thing a. Midang an awm vak lo bawk a tih pahin a kil lam chu ka pan a. I duh duh han chah teh Victor-a'n a tih chuan ka enkual dan dan a. Ka ril ṭam miah lo, mahni awm ka hre avanga ka chhuan lam mai chauh kha nia. Thil kan ei mawlh mawlh laiin Saw, Victor-a'n a tihna chu kan en a. Hmanzana Rinpuia birthday a ka hmuh hmeichhia te kha. Cindy chuan Samtawi nu kha Rachel-i ni tak, an rualin hmeichhe pakhat a rawn tel ve bawk. Min rawn hmuh chuan Rachel-i chu nui sangah kan ep chiah chu a rawn pan nghal chatin an rawn thu zui a. Cindy chu simple zet hian a inchei a. Tawng tawh loin ka ei mawlh mawlh a, ka ei zawh chuan mipa te pahnihin an la ei zawh lo vangin washroom lam ka pan san a. Darthlalang ah chuan ka in en vang vang a, ka thaw hak a, pangai takin ka awm ang ka ti rilru mawlh mawlh bawk. A tu a zawk kha nge ka hnung lam atang thawm tawng thawm vang chuan ka hawi let vat a, Rachel-i bawk mood fuh loh lai nen hian an pahnih khan a ner nawk a, nasa reuh mange a rawn ti leh sup a. Cindy hi Rinpuia duh chu nia, nang ni lovin tum sa teh mah la danglam lovang ka nui lui hak hak a. Ani pawh rawn nui leh ve ngial mahse hmel chang tawlh tawlh chu a hmuh hmaih theih hauh lovang. Kal turin ka inher zet tawh nain Cindy hian thian tha tak angin a ngai awm si che a, a beng bulah ka ti sap a, ka kalsan nghal hmak. Midangte ka bulah an ngeiawm viau anih chuan ka lo ngeiawm thiam ve tho ve. Kan thutna ka let leh chuan Vic, AC hi keman ka va thlang e, tih tur ka nei tho, Rinpuia'n a lo ti vat a. Message in min thlah turin ka hrilh lawk diam tawh tlat. Victor a thlah ka duh loh vang a ni lo a nia. Rinpuia hi thil sawipui ka duh vang chauh a ni. Rinpuia nen chuan kan inphur haw ta ngei a, sawi la a rawn ti nghut a. Aah Rinpui, Cindy kha va be rawh. A teuh lo. I duh hle sia bakah keipawn ka duh a engkim kha perfect vek. Duh tawk teh. A va be mai rawh. Hriatsual palh thil a nih ka ring tlat chuan kha Samtawi nu pawh khan a duh hle che kha. Eng nge maw i hriat le? I tan a tha tur mawle, thian kan ni ve mek a ni lawm ni? Ka haw leh daih mai ang che. Cindy khan midang tum loh puiin a neih phang e, hmaichhanah vawi khat tal i bia ang tih han sawi teh. Es, proud nei lo thak ka nih loh hi. Vawi khat i proud ve na te khan dah tha teh. Dam chhung a inchhir ai chuan. Awle tha e, a ban a phar zeuh a. Inchhung ka luh chuan a lo thim khap a, light pawh on lovin ka pindan ka pan nghal a, ka mu nghal thlawp ringawt, inchung lam chu ka melh vang vang a, engtia rei nge min tihbuai dawn le MS ka ti sap ringawt. Ka theihnghilh ve tan a, ka duhna te pawh kiam ve tan ta ni khan ka hre si a, mahse amah ka hmuh khan engkim a thar leh vek ni maiin nimin a mi ang mai kha ni. Inthlak loh chuan ka mu ta reng a, Nanuin min bia a, Mike avanga buai dawn teh reng nen min ngaihtuah em em bawk si. Ka lawm tak zet. Ka ṭah chhuak hauh lo mahse ka mawl vek thung ni mai hian ka hria. Ka doorbell a rik avangin peih lo zetin ka tho a, ka rin pawh ka on ta nge nge. Kawngka ka hawn chuan ka rin loh zetin Lucy lo ni. I la inthlak na nge? a rawn ti nghal tawng a. Enge i lo tih? Ka awmpui dawn che, vawiinah MS-a nen in inhmuh tih ka lo hria a. Ka bu nghut a. I lo ṭah ka hlau mawle, a nui har har a. Ka van lawm tak. Theihnghilh daih ang, ka bu nghut a. Thil dang min sawipui ta char char a, ka tan hian a lo hlu tak zet a ni. Ka wardrobe a Ms-a kawr lum a rawn khai chhuak a, mak ti zet hian ka en a. Eng atan nge ti? a tih chuan ka paih daih dawn a ti a, a tul lo tih pahin a bulah ka va tlan phei nghal dawr a. A kut atanga lain ka khai tha nghal a. Es, Rinpuia hi duh em? Aih, teuh lo. A nih, Victor-a, teuh lo lutuk. Nanuin damdawiin an rawn kal dun a ti alawm. Kan inhmu remchang ringawt ka lo ti thuai a. Ni ka hmang liam ve leh mawp mawp a, chhun lamah chuan naupangte bulah hun ka hman avangin ka khua har hman meuh lo. Zan lo thleng tur ber chu ka huh phurh thin. Mike-a pawh damdawiin atangin a chhuak tawh a, ka la tlawh leh miah lo bawk. Ka inthiam lo viau a, MS-a nena intawn fuh ka hlauh vang a ni pakhat bawk. Ka patea, ka pa nau chiah a lo zin avangin ka pa intlai lama chawi turin min ko a. Kan in ka thlen chuan ka pa nen an lo titi bawrh bawrh a, Es, nula tak tak i ni tawh nih hi min hmuh rualin a lo ti nghal thuai a. Rosalini te inneih kha kan inhmuh tawpna ber ni tain ka hria. Tu chanchin nge in lo sawi kha pate? E, kan thenawm nula mawle puan thu a zir dawn a. An harsa bawk si in luah tur tlawm deuh min lo zawn ten an rawn ti a, a vang bawk sia. A fel em, nula fel lutuk mawle. Ka bulah lo awm se ni mai lawm ka tih chuan ka pa in phawk zetin min lo en a. I rem tih te chuan a tha khawp ang chu mahni chaw awm ai te chuan a ti nghal thuai a. Nia tha dawn riau in ka hria ka lo ti let ve bawk. An lawm khawp ang, an harsa sia. College pawh rawn zawm thei lo kha nia puan thui han tih khan designing lam an tiin ka hria a ti leh nghut nghut a. Ni e, amah chaw a awm chuan ngai a tha hlei thei lo ka pain a rawn ti ve bawk a. Zanriah kan kil ho a, Paten a sawi nula te chu han be bawk a, an lawm khawp leh nghal. Awmpui pangai lak tawp ai chuan a tha fe zawkin ka hre ve tawp. Paduan inthleng min thlah a, ka kawngka bulah Rinpuia lo ding run mai. Min ti phu nasa lutuk ka ti hlak a, ka lo nghak rei tawh che nia, lo sawi tur alawm ka ti ve thung. Inchhungah kan lut a, tui in tur ka pe a, a in nghal khawlh khawlh mai. Cindy kha ka bia a, chuan min huat hmel lutuk a, ka hrethiam teh nuai lo. Haw tur zawk ka niin ka hre sia, a nui lui hak a. Engvanga inthen ngei ni a? Mipa dang lakah min phatsan ka tih kha i hmu ngei ami? Ai, a thiannu Rachel-i khan min rawn bia a, kan inkar a tawp em tih min rawn zawt a, a tirah kha chuan ka lo bo khawp mai a. Min hrilh danin mipa dang a lo chenpui reng alawm, a mak ka ti teh asin, a thaw hak a. I hmu ve ngei em? Cindy kha an unau a inluan nia, ka va kal a, amah awm loin chu pa zawk chu lo awm a. Ka hmuh ngai lo vang khan ka zawt a, kar khat zet a lo cheng tawh reng a. A mak hle mai, ka ti let a. Chuvang chuan lawm ka tih haw viau zawk tur ka niin ka hre sia, a ti leh sup a. Cindy ngei hmua chiang taka sawipui turin ka ti a bu ve nghut nghut bawk. Experience nei lo zawk zawk hian min fui a ni si a, a ti leh nghut a, ka nui ringawt. Thianpa MS-a pawh rawn haw a, ka hria lawm. Ka inthiam lo lutuk tak zet zet, thlalak te kha ka thawn vek a ni. Hreawm a tih hmel ngawih ngawih, ka hre vek alawm a pawi lo. Ka lawmpui che, kan tawp tawh alawm. MSA ka hre chiang ve viau a nia, a rilru thlak mai thei lo ang. Nanga chungah ngat phei chuan ka nui hul hak ringawt. Kan inkar khi zau lutuk hi tuman an hrethiam tawh kher lo ang. Ka tana rilru la pangai chu nise min rawn biakna rei tawh ngawt ang. Ka ina awm ve tur nula pawh chu rawn thleng a, ka ngainat zawng tak a ni lehnghal. Kum sawmpakua lek a ni nain a harh vanga a puitling khap reuh bawk a. Lalruat mawi nia, a mawi tiin ka ko nghal tawp bawk. A nu leh pain min rawn be reng a, lawmthu min rawn hrilh cham chi bawk. Designing a zirna tur ka tihfel pui vek a, senso pawh tam phian leh ta nghal. Ka then pek sak ka tum chu duh hauh lo leh nghal a. Ka thawh tlai vangin hmanhmawh zetin ka inbual sawk sawk a, ka insiam nghal zung zung bawk. Ka pindan atanga ka chhuah chuan Amawi nei rawng a lo bawl mawlh mawlh a, eirawng bawl a thiam a, inah chaw ka ei phah ta ziah bawk. U, ka pei ni mai min hmuh rualin a lo ti nghal a, U tiin min ko mai thin. A lo awm lo ang tih ka hlau hnuhnawh tak zet. Inchhung chet ngai a ti zung zung a, a tho thang a tha si a, mahse inthlahrung mah mah hian ka hre thin. Yes, ka ril a ṭam ka ti nghal var a. E, car ti dawng tak asin tih pahin sitting room a table hnuai ami lehkha a rawn la a. Dawhkan bula thutthleng pakhat chu pawt chhuakin ka thu nghal a. Card nalh tak a nih hi ka ti sap bawk. Victor-a birthday sawmna card a ni. Birthday lawmna leh a hna thar lawmna a ni nghal bawk. Amawi chu ka bulah dingin a rawn chhiar ve nghal a. I kal dawn em? A nuam reuh ngawt ang a ti sup a. Ka hre lo le ka ti ve ringawt a, chawikham chuan ka chhuak zui nghal a, ka tlai ta lo hlauh bawk. Class a hmeichhe naupang cute zet chu tap bai bai a, a nu a ngen a ni. Ka thlem fe hnuah pawh bang thei si lo. Class chhunga naupang zawng zawng chuan an en thap bawk. A tawpah ka pawm ta ringawt a, a tap bang ve mai bawk a. An homework tur ka ziah sak lai pawhin ka bulah thu ve tlat a, a chang chuan an fel viau thin a. Naupang mai an la ni avang hian an nu emaw an pa te ngaiin an tap fo bawk. Naupang nu leh pa te atangin feedback tha tak tak ka dawng thin a, ka hna nuam ka tih phah thin viau bawk. Victor-a'n min rawn call a, a birthday chu kal ngei tura min rawn tih vangin ka thawmhnaw tur enkual ka ngai. Thawmhnaw dawrah ka kal kual a, ka duang tak ka hmu thei der lo lehnghal. Dawr pakhat ka kal pelh tak atanga min ko tu nawm avang chuan ka hawi let vat a, Rose-i ni. Kan inhmuh lohna chin pawh ka hret mai thei tawh lo. Nui var var chungin a kutin min rawn hui a, ka let leh ta nge nge. Kan inhmu kha te a lo ti chul a, dawr chungah kan inzui lut a, ka rin loh ber maiin MS a lo awm ve. Min hmuh a beisei bik chiah lo tih a hmel awm dan atangin a hriat vek. Mam, AC hi la ngai reng tawh a ti siam siam a, i tha em? a rawn ti ve nghut bawk. Ka lu ka buk khum a, mi hrang daih kan ni ta ber a nih hi. Enge ka an rawn titu lam chu kan hawi rual thap a, hruai bawk a ni. Inthlakna room atangin a rawn chhuak a, kawr hring khup chen vela zuih hi rawn ha chhuak bawk. Helai hmunan kal chhan ka hrethiam ta chiah, pawh then theih rual an ni lo nih hi. MS-a ka melh zawk a, mit khap miah loin min lo en char char thung. Ka ngaihtuahna hrethiam em lovang chu. S, hruaiin min hmuh rualin a rawn ti hluai a, ka nuih sak bawk. Rose-in a kawr hak chu nala tih thu a rawn sawi ta hlauh a, biak zui a ngai ta lo hlauh bawk. Ka kalsan mai ang cheu, ka ti sup a. Rose-in, Mam va thlah la, a tih rualin, Ai, ngai lo, kalna tur ka nei a, ka ti nghal vat a. Hruai ner nawk chu ka hmu reng. MS a tawng leh hmain ka inher a, ka chhuahsan ta nghal vat a. Dawr ka chhuahsan fel hnu chuan ka thawl hawkin ka hre hial. Ka thaw kawk kawk a, ka kawr lei duh pawh en ta loin ka haw ta nal nal a. Muthilh ka tum lui ngialna ka thei lo, sana ka en a, dar kua chauh la ni bawk a. Balcony ah chhuakin thlifim ka dawng heuh heuh a, kan inthlang kawngpui a ka hmuh chu MS a maw ka zuk ti phut pek a. Ngun zet hian ka en a, a motor ah lutin a tlan liam a, ka hmu sual a ni ngei ang. Sitting room ah ka lut a, Amawiin TV lo la en a, I muhil thei na nge? a lo ti thuai a. Rei zet TV kan en dun ta ringawt. Ka u in an in a leng tura min rawn tih vangin ban ve len veng ka pan nghal a. Amah chuan a lo awm tih la awmpui pathum zet an nei a, chung ho pawh chuan lo awm. Kan inhmuh chuan kan ri nghal hlut a, ka nu chanchin ka hriat te chu ka hrilh a. Pawi tih hmel zet hian a thaw hak a. Ka u leh pasal te hi kum hnih dawn an innei tawh a, ka u in nau a la pai miah lo. Ama lamah dik lo a awm tih min hrilh chuan pawi ka ti tak zet zet. A pasal in hrethiam viau mah se a nu leh pa lakah inthiam lohna nasa tak a nei a. Ka khawngaih lutuk, ka thiam ang tawk tawkin ka hnem ngial a, awmze awm thui vakin ka ring chuang lo. A pasal rawn haw hnu lawkah ka haw san a, chaw ei turin min ti ngial mah se a mawi ka ngaihtuah avangin ka haw san lui ta tho. Ka thlen chuan a mawi lo la haw lo. An class kal hi laklawh deuh chang an nei ve thin reng a. Designing hi ka rin ai takin a lo hau tak bawk. Zan rei tak tak thlengin a bei a, a thawk rim bawk nen a puitling ka ti tak zet thin. Ka thiam ang angin eirawng ka bawl a, khawthim hma deuhin a rawn thleng a, a inthiam lo viau leh nghal. A inthlahrung lutuk hi ka hau reng thin a, awmzia awm tam vak lo. Zanriah kan ei khamah ka rin loh zetin Rinpuii leh Cindy-in rawn lang hlawl a, Amoina room-ah min luhsan vat bawk. A van mak teh thut, hmuh ka inbeisei loh vang a ni ber pakhat. Nia, i thu ka zawm a, Rinpuia'n a lo ti vat a. Cindy i tha maw? ka tih chuan a bu nghat a, a nui var var bawk. Kan inkawm ngeih ta phian leh nghal. Victor-a birthday chu kan lo sawm ang che, Rinpuia'n a tih chuan ka lu ka thing a. A phone a lo rik chuan min hrethiam ru aw, a pawimawh a tih pahin balcony lamah a pan a. Es, Rachel-i khan dik lo takin a sawi che a, ka lo huat phah ve ngawt dawn che lawm ka tih chuan a pawi lo, a ti liam puat a. Nia, ka thian tha turah ka lo ngai ve em em a, kei leh Rinpuia inkarah thu dik lo a lo len tir vel mai mai si a. Ka rin dan reng a ni. I chungah hian ka lawm. Kei deuh, Rinpuia rawn luh chuan kan lo nuih vur vur avangin min lo rel a ni maw? a rawn ti nghal tawng a. Cindy nen an tha leh nih chuan ka lawmpui tak zet zet. Zanin hi Victor-a birthday lawm hun kha a ni tawh. Ka kawr hak tur lam reng ka ngaihtuah leh ta lo. Hmanhmawh zetin bazar-ah ka kal a, chawpchilh deuha en chuan duhzawng pawh ka hmu thei der lo. A tawpah ka duhzawng ka hmu hram, ina ka let leh meuh chuan a tlai tawh em em lehnghal. Hmanhmawh zetin ka inbual a, a mawi ka sam a lo chhem ro bawk a, min kal sak vek a. Doorbell a lo ri a, Rinpuia chu min lo sawm lo turin ka hrilh reng sia ka ti nang nang a, a mawiin kawngka a hawn sak a. Kei pawh ka chhuak ve nghal a, ka rin loh zetin Victor a lo ni. Ehe, nangmah maw? ka tih chuan. Nia, khua len ber ka lo sawm loh che chuan tiin an nui a. A va ropui ve tiin ka nui hak hak a. A hmun kan thlen chuan an lo awm laih laih tawh a. Decoration ah ringawt pawh an seng fe ang tih ka hrethiam. Rinpuia leh Cindy te pawh an rawn thleng chiah a, a ngai ang bawkin Cindy chu simple zetin a inchei leh a, a lang nalh em em lawi bawk si. In lo hrethiam lawk titu Victor-a chu kan melh thap a. Es, Rinpui, hei hi kan pu ber nih hi tih pahin Ms-a chu a melh zauh a. Ka thaw tawp lo chauh a ni. Hruaiin a bulah amah vengtu ang maiin a awm chilh ran bawk a. Ka lo inhre sa tawh a, Ms-a chuan a ti a. A mawiah min chibai a, a kut ka tawh chiah chuan ka danglam ka pha thei lo. I nalh hle mai, nui sanga hruaiin a rawn tih chuan nang pawh le ka lo ti vat a, a ai nasain ka nui lui sang bawk. I va nalh ve tih pahin hmeichhe pakhatin min rawn chibai hliai a, ka van lawm ve aw ka ti ve ngial bawk. Victor a hmel thal tuk tih pahin Victor a melh a, mak ti zetin ka melh ve bawk. A bialnu emaw min lo ti nih vaih chuan Duh tak, Vic a duhzawng te chu a hmelthat viau ngai ang chu a bula mipa chuan a rawn ti nghal zat a. Ms-a ka melh zawk a, hriatthiam har zet hian min lo melh run a. A banah hruaiin a chelh ve nghal bawk hrep hian. Ka van lawm tak, Vic a sawi ang chu ka pha hauh dawn si lo a, Victor-a chhan hma chuan ka lo chhan khalh a. Victor-a chu enin ka nui lui sang bawk. Ka tawngkam hman avang chuan mak a tih hmel viau bawk. A dik ang, MS a thik nan a ti mai chauh ka ni, a thik dawn der si lo. MS a ka va melh a, a bekah thisen zam a puang ṭalh ṭalh mai, ve ngawt hian hruaiin a banah chelh rana ka hmu hne. Victor-a chu an lo ko vangin min kalsan a. Ka lampui thei che ngem, ka hma mipa ding chu ka en a, ka lu ka thin khum ringawt a. Zurim a nam huam leh nghal. Zanin hian MS-a leh Hruai hian min tihnat ka rem ti hauh lovang. In tur ka duh maw? Rinpuia chuan mak tih hmel zet hian min en a, Ka lo let vat ang tih pahin Cindy lu a fawp zauh a, a kal nghal a. Hmeichhe vannei tak i nih hi ka ti zui a. Kei aiin i vannei ang tih pahin Victor-a melh zauh a, kan inkarah engmah awm lo chiang em em mai bawk si. Rinpuia chu biak nen a lo kir a, Hei i tan a tawk chiah a ti a, ka ner nawk thung. Hetiang lek te chuan eng ka ang thei nang le? Tlem ka in a, a tui lo leh pek viau. MS-a leh Hruai ka va melh a. Engmah ngaihtuah tawh loin ka no ken lai a mi chu ka tlak nghal pawp ringawt a. A tawk kha kha Rinpuiin a ti nghut a, Cindy lo nui var var thung, ka hrethiamin ka hria a ti sup a. Ka lu hai deuh muai muai a, a nuam dawn riau a ka hriat chu. I lo hrethiam ru tih pahin ka thawhsan a, zu pangai biar ni lo in ka duh. Eng ber hi ngei duh, zu bur tlar thut chu ka en a, ka hrethiam miau lo. Kha lo tur deuh ber kha ni mai, a nui hawk a. No nalh zetah thli chhuak a, Nula, ka ba kha chu inchhuang che a chak te ania tih chuan ka bu nghut a. Ka biar in ve vanga ka lu hai te kha chu reh tawh, chuvangin reh mai mai lo tur in ka duh ve tlat. Ka in dawn chiah a, ka bana na zeta min chelh tun awm avangin ka ti baw thelh leh nghal a, MS ka ti sup a, i in ngai loh kha. Ka in ziah tawh tih pahin in luih ka tum a, ka kut a rawn phih thut a, a baw vek leh nghal, no chu min laksak a, A hnim vang vang a, min thlit sak tu pa chu rum zet hian a melh a. Hmeichhe in atan chuan amah mah lo maw? No khat mah lo thlit tawh suh, a ti hmuk a, chu pa pawh chu bu ve nghat nghat tho. Eng ei lo buai, ka ti that a. Min chhan let tumin a ang ziau hman a. Hetai lo awm daih a, hruai bawk ka hne dun teh e. Es, nuam i ti em? ti mah mah. Rum zetah MS a melh pahin ka kalsan nghal vang vang. Balcony ah thlifim dawngin ka chhuak a, inchhung ri luih luih hriat tur awm lova, a zia phian e. Thawk ka la kawk kawk a. Zanin hian a nuam thei ang berin hun ka hmang tur a ni tih ringawt ka ngaihtuahna a awm. Ka bula mi lo kal pawh ngaihsak loin ka thlir ngai chu ka thlir reng a. I lo dam tha maw? Rang zet hian ka en a MS a ni. Chhang loin ka inher a, ka pen chhawn nghal a. Mam, ka ding dat a, ka hnung chhawn avangin a hmel awm dan ka hre thei lo. Khatianga min koh lohna chin pawh kha ka hre tawh lo. Ka mittui a rawn parul nghal teuh a. Dam zetah Mamte a rawn tih leh chuan ka mittui a bawk nghal zawi a. Ka inrin hma hauhin ka hnung lam atangin ban tha chak zet hian min rawn kuah a, Ka ngai lutuk che, a ti sup a.